thlirtute in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Hei vawiinah Pathian khawngaihna zarah Pathian thu rawn puan chhuah theihna hun live in hei kan rawn nei thei dawn hlauh mai a, phur awm tawh khawp mai a. Chum dangah khanin hei Pade nen hianin kan rawn live tawh thin a, amaherawhchu tun chum chu hei kan rawn chang khawp mai a ti hianin theihtawpin YouTube lampang nena rawn live kawp kha kan tum a ni a, amaherawhchu rokhawlhna avangin YouTube lam kha chu tih theihin tih theih a ni ta lo a, amaherawhchu he live hi kan save anga hemi zawh veleh hianin YouTube lamah khanin kan rawn upload dawn bawk a khami kha Share na kawngah te lo view leh theuh tur pawh khanin kan lo sawm bawk ta cheu lo ni se. Chuan YouTube a kan rawn upload na tur kha Glory Mizo Channel tih kha ni dawn a ni aw. Chuanin vawiin ah hian hei Pathian thu pawimawh em em mai Pathiana kan awm theih dan tur engtinge Lalpa a kan awm reng theih dan tur chungchang rawn puan chhuah a ni dawn a. He thu hi pawimawh khawp mai a, a chhan chu mi tam tak hi piang kan piang thar a tikhanin Aw, biakinah te ni emaw, camping kal tlang ten kan piang thar a, ar a tha khawp a ni. Amaherawh chu Pathiana awm reng pawimawh zia, Lalpa a chhunzawm pawimawh zia kan hriat lo a, kan hriat leh thin lo avang leh kan ngaih pawimawh leh thin tawk lo avangin ringtu nun Lalpan ringtute tana a thutiam, amah a thlamuanna te, muanna famkim awm nun hlimna te kha kan lo chan lo leh phah ta thin a. Chuvang tak chuanin A engtin nge chu Lalpa a nun thuh ruk thlamuana te hlimna te chu kan chan thei ang tih chungchang kha tun hunah hianin rawn puan chhuah kan tum a. Aw kan live te Pathian hnena hlanna tawngtaina ka nei nga ti khanin aw hei Pade nen ka rawn live pui tur Doctor Dennis-a nen khanin kan rawn sawi chhunzawm tawp mai dawn nia. Aw tunah kan thusawi tur te kan live te Pathian hnena hlanna tawngtaina i lo nei ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna leh i zahngaihna, i thatna avang hian Lalpa lawmthu kan hrilh che a. Hallelujah Amen Lalpa, Hallelujah Amen Kan phu loh leh Lalpa he kan mihring ina kan thil tih te, Lalpa kan nun dan te rawn thlir hi chuan i malsawmna pakhat pawh phu tur hian Lalpa nun dan kan thiam lo. Mahse nang chuanin nun kawng dik mi lo zirtir thin a. Lalpa, i thuah chuanin nangmah awm reng turin min lo ti nih kha, keimah awm reng rawh u i ti a, Lalpa, nangmah lova engmah kan nih loh zia, Lalpa, min hriat tir a i thuin, Lalpa, chuvang chuan tun hunah pawh hian engtinge nangmahah chuan kan rawn awm thei ang, engtinge nangmahah chuan kan chhunzawm thei ang tiin, Lalpa, hei, a nangmah, nangmah thu atanga kan lo hriat danah atang te leh kan lo experience tawh Na te atang Lalpa kan rawn sawi dawn a ni a, kan hriatna te hi chu a van bei tham tak em. Chuvang chuan chanpuitu kan mamawh a, dinpuitu kan mamawh a, i thlarau thianghlim chu kan lo sawm a. He live hi i ropui nan kan lo hlan a, tin YouTube lama lo en leh tur zawng zawng te pawn an tan thlarau lam malsawmna i lo chantir a, nangmah hriat chianna leh nangmah a luh thukna a kan lo kal theih ngeina tur atana min puitu lo nih theih nan chung chu khawngaihna khawngaihna avanga min chhandamtu Kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Awle tikhan aw Pade khanin enge han sawi chan deuh mai se tiraw chuanin ka rawn tikhan kan rawn insawi chhawk chho mai dawn nia. Hei kan subject rawn thlan hi hei keimah hian ka rilru khan a awm deuh a, Pathiana awm dan a ni tih kha nia. Hei a flyer kha i lo chhiar chuan Pathian a awm tihna a mawi lo tiang a ni lo a, Pathian a awm dan maw? Pathian a awm dan tih kha a ni ta. Kha Stephen a rawn sawi ang khan vawiin chu kan tih dan tur hi hei inkawmna ang deuh sawi ho na ang kha a ni dawn a. Chuan chu chu hei gospel talk hi kan nikum lockdown atang khan kan nei tawh a min lo hlut sak a hei ah hlawkna te pawh kan chhar thin a kan lawm tak zet a. Chu chu hei tunah pawh kha tunah khan hei hemi phone atang hian kan lo en nghal anga tikhan comment te tlai chang chuan i rawn chhiar a har deuh a chuang chuan phone ah hian kan lo en zeuh zeuh ngai mai thei tikha aw aw ka tiang khan ta chuan hei nichin a rawn sawi ang khan youtube a live nghal tur ania mahse youtube hi kan channel thar glory mizo channel hi kan lo la hmang ngai lova chu chu kan la hman ngai lo vang khan activate nan darkar 24 a lo ngai a kan lo hre miah lo kha kha chu pawi kan ti hle a A next atang chuan khatiang harsana kha awm tawh lo ang tih kha kan sawi dawn e aw. Chuan vawiin pawh hi kan ti rei vak dawn lo a chhan chu hei YouTube a mi tur tho a nia tuna Instagram a kan rawn live hi tian hemi zawh chiah hian YouTube ah khan kan rawn dah lut leh nghal dawn a kha kha ka rawn sawi duh a. Chuan khawngaih in ti law law ila eng kan tawng hi a zawi ve em le aw. Kan tawng hi a zawi em tih hi. Min hrilh theih chuan chat ah khan in chat ah rawn sawi khan theih maw chuan in aw. Kan tawng hi a zawi emaw khatiang a nih chuan min lo hrilh mai dawn nia aw hei kan la junior ve lutuk a kan thil tih hi maw kan la ti ngai lo a chuan hei kan naute pahnihin min pui zawk mah mah a chu lo chuan eh aw ni lo phei chuan kan thiam dawn miah lo a ni zawi lo e rawn tih aw a lawmawm chuan midang te kha han sawm zel ula aw hei Hei hi kan tihna hi hriat ve hrim hrim a, Donovan-a room a nia, amah hi podcast amah pawn a ti thin a, chuan hei hmun hrang hrangah studio te kan siam ang a, Pathian ram a tih ang zelin kan tum ber chu vawiina kan subject sawi tur hi kan tum ber chu a ni dawn a ni tih kha ka rawn sawi lawk duh maw. Chuan hei rawngbawlna a ni bawk a, midang kha an sawm ula, kan tih chhan hi kan chiang a ni. Pawisa hlawkna tur pakhat mah awm lo va, a hlawkna tur hi tisa zawng chuan a tlem in khawp ang. Mahse thlarau a kan inchiahna tur leh vawiina kan subject sawi hemi ngei hi kan zawm theihna tur a ni ta. Chu chu a ni ta. Hei lockdown a ni a, tunah te pawh hian hei pawnah mi in chhuak thei lo va. Mahse Tikhan hei in in awm hmun atanga Pathiana kan inpawl ho theihna tur hmanrua kha a ni tih kha ka sawi duh a. Chuan hei Stephen-a nen hian tian hmun khata kan tih dun vawi khatna a ni a. Hei a aw a vawi khatna a ni a. Vawi khat mah kan la ti dun ngai lo a, ral khatah hlir tikhan gospel talk kha kan ti thin a. A lawmawm a chu chu chuan lawmawm deuh chu hei followers followers ti mai la i aw hei kan rawngbawlpui te aniang chu ka tiang khan tam takin awm thin a kan lawm tak zet a ni khang ho te nen khan ti ho vek kan nia youtube lamah pawh khan an ti leng a tikhan an awm bel zel dawn a ni tih kha ka sawi duh a chu kan subject chu Pathiana awm kha a ni ta Pathiana awm engvangin nge Pathiana awm hi a tul chhan tih kha kan rawn sawi ang a a rawn sawi tawh a Stephen-a khan chu piangthar kan tam tawh tiraw tunah pawh khan rawn thlirtu tam tak zingah hian piangthar tawh in awm em amaw fiamthu in piangthar tawh lo in awm em chu chu ngat aw piangthar kan tam mahse da leh tawh tlu leh tawh anga kan hriat hi kan tam em em a ni maw khang kha khang tana kan mamawh chu Pathian a awm reng hi ni chuan a dawt leh a rawn sawi tawh tho nangin tui hnih nan piangthar nun nawmna pawh tak tak lo hi kan tam a ni hei a hmingin kan piangthar a ni hei kan piangthar tak tak a Lal I hei nunna buah pawh kan hming chu ziah a ni a mahse hemi tak hi kan tlachham thin a nawmna tak tak kan pawh loh vangin kha han emaw a nawmna pawh loh chuan engtin nge le khawvel thil khan min hip leh thin min pawt thlu leh thin a ni khawvel thil khan a van dik em tiraw keipawh heng hi ka experience nasa tawh ani pawh hian a experience ngun tawh ang chu chuan a pathumna ah chuan hei Christian sakhuana hi hemi hemi Christian thlarau mi nihna hi sap tawnga a reality tih hei a takna hi kan pawh lo thin a ni maw kan pawh lohna chhan chu kan piang thar ringawt a amah kan awm chhunzawm lo va hei vang vek hi nia a dik i tiam tah khan hei thiante i nei thiante i ngaim nang pawn piang tian ti tai la maw kan zawt lawk anga hei a teaching a kan luh hma pawn ah Stephen a point thian te i ngah ang tiraw khawp mai engtin nge i lo kal kha i rawngbawlna i lo kal tan tir kha kum 2023 December thla 2023 December 2023 December pawh ngaihtuah ta la kan team in camp kan siam ringawt ah pawh hei kohhrana kan va rawngbawl chu thu dang ni se khatianga local tam tawh zia kha in hriam Khang ho kha aw Pathian khawi kum in sang in ti ta 2023 chu sang dawn kum sari kum hlum chu ni ve ta ani chu khamo chibai hial kum kum sari lai Pathian a ei lal Isua hnung a zui to Stephen hian ta khan ani pon soi tur anga khop ang chu tiro engza nge i ruala 2023 atanga voin thlenga a kalrual pui che i rin danin Ai tuna camera min pui te pahnih Donoa leh Abia te ho hi ni anga ti mai ang. Chuan a rawn a sang tel an ni ang tiraw? Ni a ni khawp ang maw hetianga kei han ti mai la ka pian thar tan tih laia ka pian thar rual pui te rawn kal ta lo hei tuna chhunzawm ta lo enge khawvel thil a va kir leh ta te khatiang ang kha eh chhiar sen loh deuh thaw chhiar sen loh han ti mai ta ilang hetia han sawi mai dawn a sawi sen loh khawp hial an nih ka ring a ni maw eh he pa tawp thupui hi chu pawimawh dawn khawp mai chhunzawm zel duh dawn tan maw. Kei hi 20 pakhat atang ka ni ta hei a hmain ka lo piang thar tawh mai ta maw ka da leh a ti khan chuan 21 hnu ringawt ah pawh 21 kha Hei Pu Fakte te Mimi te inharhna Mizorama nasa deuh an thlen kum ka thlarau thilim harhna. Khami Charismatic Revival kan tih khami turu lutuk kohhran zawng zawng hi ni tawp mai. Pu Sangthankima pawn Chanmari kan inkhawm thumin i a sawi ka hriat reng chu a hman tawh ah chuan Fakte hi la hmang nasa deuh ber emaw aw a ti Pu Sangthankima khan a sawi ka hre zeuh. Ka ti nasa chu khami kum kha harhna kha nasa lutuk a nih chu maw. Harhna nasa lutuk thlarau thil in harhna kha khami kuma harh zawng zawng te kha tunah hian khawng in awm tak chu chu nia maw. Ka zawhna pawimawh leh tha tak a ni tawh. Vawiina kan sawi tur hi hei kan hmun dangah chuan kan lo sawi thang tawh ni ni mahse YouTube a kan tih chhuah hetianga kan inkawmna kan tih chhuah hmasa ber turah hian he subject hi a pawimawh berin ka hria. Engtia kan lo pian thar ang ai pawn Zoram mipui hi chu kan piang thar deuh vek tawh a. Hei a piang thar zat te an han chhut phei chuan i Mizoram population ai pawn an tam tawh a ni maw? Aw chuvang chuan khatiang a nih vang khan aw khatiang khan chuvang chuan Lal Isua chhunzawm awm reng hi an pawimawh daih zawk tih hi chiang a ni maw? Le chuvang chuan hei ka bih zeuh zeuh dawn a inhrethiam anga zawhna leh khatiang ang chi maw? Nia hei kan beidawng hman tep alawm te an lo tia pawi khawp mai lungngai chu hei kan kan ti tawh a vawiin chu mahse chu kan ti rei lutuk dawn lo a chhan chu kan sawi ang khan youtube a upload tur kha nia maw chu chu in lo chang leh ang midang te pawh kha in pe dawn nia le chu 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 kan sawi tum chu in hrethiam tawh kum sarih kal ta in a piang thar tawh kum sarih kal ta in mi tam takin an phatsan tawh maw A then chu kum hnih vel chu an chhunzawm pui ang che tiraw? Nie, kum hnih thum vel thleng te pawh a rawn chhunzawm tha kha. Ministry ah a tir phei chuan thlarau ah phur deuh deuh, alh deuh deuh khawngin awm tak vek maw? Chu tak chu nia pianthar ringawt hi ni lo kan mamawh chu. Kan mamawh chu pianthar hnua lo chhunzawm zel, amah awm chhunzawm zel hi kan mamawh a, chu tak chu kan sawi tur chu a ni ta a ni. Thlirtute pawh hian Hei hi chu tul hi in ti ve tho ka ring a, chuan chu Mizoram a awm theuh theuh a, Mizoram a awm lo pawh in lo hre tawh thin anga tiraw, in piang thar anga da leh thin, piang thar a da leh thin tam tak chu, chuan in pian thar pui tam tak te pawn an kalpui tawh lo mai thei se ni, khami kha ni ta, chu chu ni ta, chuan chu kan tlip loh khalai kha kan sawi lawk, piang thar kan tam tawh a, mahse piang thar nun nawmna pawh lo hi kan tam em em a, a dawt leh Pathian hei reality a takna kha thlarau nun takna ang kha pawh lo hi kan tam em em a ni chu maw khami kha khatiang pawh lo kan tam em em chuvang chuan he thil hi kan zir ngei ngei ngai a vawiin ah kan zir tur hi chuan a dawt leh point ah chuan rah chhuah nan kan nunah hian maw ringtu ten rah kan chhuah nan hian rah chhuah in hrethiam em khami kha kan rawn sawi fiang a tlemin rah chhuah nan hei a ngai hrim hrim a vawiin kan zir tur hi tih kha ni ta ni rah chhuah tih kha i duh duh hunah min rawn ti tawh mai rawh hei kan sawi khan aw hei i hetiang tawngkam hi hre tawh ngai Stephen englo piang thar ve si nunah lang lo Hei i nunah hmuh tur a awm lo tih hi tam tam thin an ti tawh ngai che. Pian thar tir velah nasa duh thin khawp mai tawh. Ka ti khan te chhung te vel chang maw. Mahse tunah chuan Pathian zarah ni tawh bik lo ang tiraw. Pathian zarah ni lo chho ni lo chho ve khe zel mai hei. Aw hei Pathianin Stephen an hmang a mi ani phei chu media platform a pe si a ti hian hei mi hrang hrang in an rawn hlawk pui tawh a tunah chuan a ni vak tawh lo ang a mahse ni em em chu kan hriang a. Mi hian i nunah hmuh tur a awm lo an lo ti tawh thin che em? Hei hi eng dang ni lovin an i nunah hian rah hmun duh vang a ni. Aw rah hmun duh mi hian hei piang dik tak chuan an sual vang leh min rawn teh vang lampang pawh ni chuang lo a. Hei An nun thawih pik maw hei an nun pik kha khatiang ang lo deuh ni ta khan min hre ta ni hei piang thar kan lo nih tak chuan mahse an mahni lo ang deuh a awm tura min rawn beisei na mahse an duh ang he hu kan lo nih lohna kha hei rilru na takin an rawn sawi thin. Pawimawh khawp mai tlai tlai khan ka rawn zeh tel zawk duh chu ringtute hi hei enge mi hianin beiseina hi an lo nei sang lutuk a hei min Eng enge Isua kan chan ngam a nih chuan Isua neitu kan ni tih an hriat chuanin keimahni ah hian rah hi hmuh an duh a ni. Entir nan min ngaisang ang deuh kha chuanin kan hmaah chuan an rawn lang lo ang mahse a ruk hianin keimahni ah hian rah hi lo hmuh an chak lutuk a. Enge Anmahnia zawhna awm kha chhanna pe thei tur nun keimahni kal tlanga hmuh hi an duh thin a, rah keimahni hian hmuh an duh khawp mai kha mi kha aw ka rawn zep tel ve zawk. Ente i pianthar hma pawh khan maw? Piangthar ho atang khan piang nangma nun ngawt ai i piangthar lo nun ai kha chuan beisei kha chu i nei ngei ang tiraw? A ni khawp mai. Khatiang tho kha an rawn beisei a maw? Chu chu khatiang an rawn beisei a. an hmu lo anga an inhriat khan an na ta thin a. Khami an na te khan min rawn nuih zat vel thin nih chu maw. Hei hi nia min rawn chutianga min rawn judge leh min rawn sawisel tum em em pawhin ni chuang lo. Mahse hei ring piangthar an lo ngai ropui lutuk piangthar nun anga lang lo thin kha maw. Chutiang ang nun nei in awm chuan vawiina kan zir tur subject hi a pawimawh hle a ni aw. Mi hian in nunah rah hmun duh a ni phawt mai a. Chuan mi in rah hmu an duh a, chu chu pakhatna a pahnihna ah Pathian hian kan nunah rah hmu duh a ni. Kha Lal Isua pawn theipui kung vawikhat chu aw aw theipui kung ah va kal a, a ril ṭam a, ei tur lawh tur va zawngin mahse hnim ringawt a awm a, a lo rah lo va. Chuvang chuan a hau hlum ta a nih kha Lal Isua khan maw. Chu chu khat aṭanga chiang em em chu kan nunah hian Pathian pawh hian rah a hmu duh a ni. Chu chu ni ta. A dang leh chu mi chu sawi loh, Pathian chu sawi loh, keimahni hian maw nangmah khan i nunah khan rah i hmu duh ni tiraw a dik em? Tunah pawh hian hei rah awmzia chu hei tian ti ta ila rah awmzia chu hei hi theihai chi ni ta se he theihai chi hi engvangin nge tia ka tuh na chhan chu a theihai rah kha ka hmuh duh vang tiraw chuan Lamkhuang chi hi tu tai la rah lamkhuang ka hmuh duh vang ni ta. Ngatinge lamkhuang chi ka tu na chhan? Lamkhuang min ti tlei tur ka duh vang a ni. Lamkhuang chi ka tu na chhan chu hei khami awmzia chu maw rah awmzia chu kha kha ni ta. Ka tu na chhan a ngei min rawn pek kha rah tihna ni chu. Awmzia chu school a i kal na chhan chu hei lehkha thiam i duh ta, hna tha i duh ta, kha vangin school ah i kal ta. School ah hun leh pawisa va khawh ral ringawt a engmah thiam lo a, i haw kha chu i duh miah lo. Hei i va kal chhan ngei kha hlawh hlawhtlin tir i duh a. Chuvang chuan Bible in rah a tih hi e a awlsam thei ang ber a sawi dan chu hei hi ni mai. Rah awmzia chu thil reh reh kan tih chhan a kha va hmuh kha ni mai a result tha kha. Pawimawh pawimawh lutuk e khatlai khan Ente a tawngkam dang zawk a chu maw hlawhtlin tihna a nih chu. A dik chiah a dik chiah. School kala i i kal chhan kha a hlawhtlin chu i lo thiam theih khan. Theihai chi i tuah a a lo hlawhtlin dan chu rah a rawn pek khan. Chuvang chuan rah awmzia tak chu kan thil ti re re kan tih chhan a kha rawn i lo hlawhtling se. Chuvang chuan rah awmzia hi hlawhtling tihna a nia. A dik a dik khawp mai nia. Ka rawn tawi te ka rawn sawi ve lawk duh chu khatah khan Pathianin kan nunah hianin rah a rawn hmu duh a ni tih lai kha ka ngai pawimawh lutuk a, a chhan chu he rilru hi pui lang ka tia thlirtute pawn Pathian hi Pathian hian a thil siam te kan nia chuvang chuan tunah hian company nei ta ila ka company hnuaiah khan thil siam chhuak ta cheu ila entir nan ah phone company lo nei ta ila aw entirna kan peng a Ka phone siam kha a hmangtute chuan lo hlawkpui se, ka phone siam khan rah tha va chhuah se tih hi ka duh thusam a niang. Ka phone hmangtu piang kha lo thinrim ta se, lo lawm lo ta se, a siamtupa khan nuam ka ti dawn lo ni. Chutiang chiah chuanin keini pawh Pathian thil siam te kan nia, Pathian product kan nia, chuvang chuan Pathian hian kan hlawhtlin hi duh. Pathian hianin Enge ama hming avangin a ropui nana a thil siam te hi min hman a, kan hmui ngil kan tluan hi Pathian hian a duh lutuk a ni tih hi enge ka ngai pawimawh khawp mai a, tin a point pathumna tuna a hmasa bika kan sawiah khanin mahni ngei pawhin a rah kan hmu duh ni tih kha a dik ka ti lutuk a, a chhan chu ringtu kan nih tawh a, rei deuh kan kal tawh phei chuan keimahni a duh anga rah kan hmuh loh chuanin hnual hnual a te rawn kal duh lutuk a ni maw, hei tunlai phei chu keimah bikah Kan exam a ni hei MA final year a ni a tam lutuk hi tun kar chho phei chu zan hnih ngawt ka tlaivar a a zawn ten ka tlaivar ti ti a ka mut ve chhunah darkar thum mut te zan khat phei kha chu mut miah loh te ka nei ni maw ni hnih chhunga ka tiang vel khawp khan engtin nge ka theih zawk te ka tia chuvang chuan thlarau nunah hian ka induh khawp lo lutuk a ni tunlai bik tak phei chu ka ngaihtuah e khai mahni pawh hianin kan nuna rah kan lo hmuh loh hian a lo van hrehawm tak e aw chuvang chuanin Tuna kan thupui Lalpa awm reng hi kan zawm a, kan ngaih pawimawh hi van tul tak em tih kha aw ka rawn sawi ve leh zuai duh ni e aw khatlai point ah khanin umm. Aw chu chu i. Sawi tur tam khawp mai khatlai ringawt pawh khan. Nia enteh awmzia ber chu hei rah tih hian in a rah awmzia chu i tuh rah kha ni ta tiraw hei mahse rah meaning tak chu hei rah awmzia tak chu hlawhtlinna tihna ni chu hei aw school hei gym a ka kalna chhan chu entir nan sek ka duh ta hrisel ka duh ta ka chuan gym ka kal a ka lo sek khan hei ka va hlawhtling a nih chu maw gym chu min ti sek tur leh min ti fit tur a ni ta ka ti kha chuvang chuan awlsam teh chu rah tih hi englo a ni ta rah awmzia chu hlawhtlinna a nih chu tha deuh mai nia chuvang hian vawiina ih kan subject sawi hi. A rawn ti kha ka rawn sawi dawn em aw en lawk ang. Hlawhtlinna hlawhtlinna kawng te pawh a ni thei ang chu Aw tiraw hei rah chu hlawhtlinna i hrethiam em? He mic hi he mic hi engvanga siam nge tih chuan hei tawng ka tawng chhuahna a ni ta maw chuan tawng nana ka hman chuan mic hi a hlawhtlin a ni mai i hrethiam em? Chuan Pathianin eng nge min siam chhan khami kan tih chuan kan hlawhtling khatiang khan ka ting zel kha maw ngate kha ka rawn sawi chhan chu maw hei hi ni ta ni hei Pathianin rah hmu a duh a midangin rah hmun duh a keipawn ka nunah Stephen-a pawn a nunah nang pawn i nunah rah i hmu i duh ta tiraw kha chiah kha Lal Isua'n a hria tih hian a sawi ta ni ka rawn chhiar ang aw Johana bung sawmpanga chhoah khan hei kan sawi fo ania mahse ti hian ka sawi thin a helai Bible chang hi thi dawn ta la enge i chah duang ti ta se hetiang chho hi nih ka ring a chuti khawp chuan a pawimawh maw aw kei grape hrui tak tak ka pa huan enkawl tu ni ka zawmpui peng rah lo piang a paih thin a a rah piang a ti thianghlim thin a rah tam leh zual nan ti ta ni maw chu hei hi example tu ka lo in ready lo a hei hi hei hi thingkung ni ta se hei a peng hei keini aw hei thingkung ni ta se hei a peng kha ni ta tiraw hei thingkung ni se a peng ni ta chuan ka zawmpui peng hrang hrang a awm ta a peng rah lo a peng chu a paih thin a a rah chu tihian rah tam leh zual nan tihian a prune a tia hei a cut tha thin a tia rah a duh zia chu maw chu chu ni Lalpa hian kan nunah rah hmu duh nang pawn i hmu duh a midang pawn an hmu duh a chuan mahse tah hian a rawn sawi ta ni maw rah dan chu tha deuh mai nia rah dan chu Lo en ru aw, thuruk ho te hi. Keimah a awm reng ru. Kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hrui a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lovang, a ti a. Kei grape hrui chu ka ni, nangni peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu, chumi chu tam takin a rah thin. A van that em? John a bung 15 chang nga kan chhiar leh lawk ang aw. Kei grape hrui chu ka ni a, nangni peng te chu ka ni, a lem kha. Aw kei grape hrui hei hi maw chuan nangni ka hmang dawn mi aw nangni a peng te in mem chuan ka zawmpui peng rah lo piang paihhrian rah piang thianghlim thin atia tian a sawi keimah awm reng ru maw kei pawh nangmah ni ka awm reng ang aw tu pawh keimah en ru hei tu pawh keimah awm reng a kei pawh amah ka awm reng te chu chumi chu tam takin a rah thin a ti mai ni maw ente tlai hi thian deuh ka hrilh duh chauh ni maw lo en luan a Thingkung reh reh hi maw a rah awmna chu a pengah hi a zarah a branch ah hian a ni thin a ni. Hei a thingkung ni ta se chuan a zarah hian a rawn rah thin a tiraw a zar hian rah turin tang em em hi ngai lem lo ni maw hei thingkungah hian aw apple emaw eng nge niang ih theihai pawh maw hei a rah chhuah dawn hian a bulah va ngaithla la sang ṭuah ṭuah miah lovang tiraw sang ṭuah ṭuah miah lovang chhan chu amah khan tikhan a rawn rah mai dawn a ni hetia a kung a awm reng chuan a kung khan amah kal tlang khan rah a rawn chhuah mai dawn a tiang chiah khan Lal Isua hian rah dan min hrilh a nih chu nangmah leh kei hi maw kan rah dan tur chu engtin maw kan rah dan tur chu amah hian awm reng ila Maw amah kan awm reng chuan amah hian keimahni kal tlangin rah a rawn chhuah dawn a ni. Reference engmaw Johana bung 15 changa lo ziak rawh aw. Chuan chu hei live tak tak a nih vangin kan rawn edit kher dawn lo a maw hemi eng lo hi YouTube ah kan rawn post pawh edit a ni dawn lo a, a sira Bible chang tarlan kha a awm thei dawn lo a maw. Johana bung 15 changa aw tihian a sawi tawp. Tupawh keimah a awm reng a. Amah ka awm rengna chu chumi chu tam takin a rah thin a ti mai ni maw? Kha lai kha. Pawimawh, pawimawh khawp mai. Chuvang chuan rah kan duh chuan rah awmzia chu kan sawi tawh kha hlawhtling. Hei kan thil tih chhan i rawn hlawhtlinna kha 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 ni ta. Chuan chuvang chuan rah kan duh chuan engmaw ngai dawn? Amah awm. Amah awm kha. Chuvang chuan vawiina kan subject hi a pawimawh em em ta ni chu maw? Amah awm kha. Tlai tah khanin aw tawi tein ka lo sawi ve leh lawk duh chu mi tam tak hianin kan nunah hian rah hmuh hi kan chak thin a, tunah pawh khan kha fiah takin kan rawn sawi tawhin ka hria a. Amah erawh chu rah hi hmuh kan duh ringawt a, mihring zia hrim hrimah hi chuan a ni ka ti. Exam na te pawh tih that kan duh a, zir kha kan peih leh si lo a, khatiang deuh chiah awle awle khatiang ang chiah khanin Tunah hianin hei hi aw he charger hi ka ka he laptop hi a charge aw min lo hrethiam lawk ula he charger kal tlang hianin he laptop hi aw a charge theih ta tunah hianin he hetlaia ka laptop charge na hi tah hian vuah lut ila hetlaia a lu hi current enge plug ah va vuah lut ta lo ilang engtikah mah heta ka vuah ringawt avang khan hei hi Hetlai kha plug ah hetah a bulpui a ka va vuah si loh chuanin a in charge thei dawn lo. Chutiang chiah chuanin mi tam tak hianin kan nunah hian in charge maw tuna laptop ang deuh khan kan nunah hianin rah chu hmuh kan duh mahse Lalpa a awm a ngai a ni. Lalpa a awm tur khanin chan la ilang maw. Hetlai. Tunah hianin rah hmuh kan lo duh ta a, mahse rah hmuh kan duh teuh avang khanin kan hmu ringawt dawn lo. Lalpa a awm kan ngaih pawimawh zawk khan automatic in a rah kha chu rawn awm zawk dawn ni tih kha enge kan ngaih pawimawh thar a chul khawp in ka hria. Lalpa a awm thuruk kha maw mi tam tak chu rah ringawt hmuh kan duh thin, mahse chutiang tur a ni lo. Rah Tum lampang ni lovin Lalpa awm kan tum zawk ang a, chumi kaltlang chuanin Lalpa a kan awmna kaltlang zawk chuanin chawp leh chilhin automatic in rah chu rawn chhuak tawh mai dawn ni tih kha aw ka rawn zep tel ve leh zuai duh ni e aw. Hei ka lo chhiar a in comments kha maw i nia rah kan duh e in ti a chu chu lawm rah ka duh chuvang chuan hei kal kal a full an lo en ngei ngai dawn ni kha nia chu chu lawm rah kan duh in tia kha kha kan lo ka lo chhiar ka lo chhiar pah nghal zel a ngai kha kha in lo hrethiam dawn e aw phone khan san chu ka ka rawn phu thei lo khalai kha maw ni dangah chuan IG kan tih hin ral khat atang te hian hnai deuhah kan tih thin vang kha ni ta chu chu ka ka khawi zeuh zawk khan min lo hrethiam dawn in comments kan chhiar vang ania hei kan sawi ang khan hei youtube a video siam a hetia rawn post hi chu awm a mahse tun hi chu interactive an tia hetia hei inbiak pah maw in enge min rawn hrilh kha kan hre nghal duh ti khan khati khan hre hei room khata tia sharing nei ho ang deuh khan kan kal sia chu chu ni aw ka rawn sawi lawk tah hian ka rawn chhiar dawn le chuvang chuan a pawimawh na chhan chu inhriang a tiraw a fiah ka ti piangthar mahse pathian a awm chhunzawm lo hi an tam em em a tiraw mahse piangthar la amai awm chhunzawm chuan i pianthar na nawmna i pawng a chuan rah pawi chhuah ang an ti a ni aw Tah khan pate lawkin aw sawi kan han sawi tui laklawh ta chu vang chuan kan rawn zeh tel leh zuai duh chu ah chum dangah pawh kan sawi fo tawh thin a kan sawi leh zel bawk ang a hei Padea pawn a sermon na a sawi nasa a kei pawn theih tawp a ka sawi ve thin a ni a chu chu ringtu nun hi enge ninawm deuh boring deuh hi a ni lo ni tih hi kan hriat a pawimawh a tunah pawh Pathian a awm kan tih kan rawn sawi dawn ta a, he thil kan rawn sawi tur hi kan lo zawm a nih chuan kei enge in inchhir dawn lo chiang lutuk tih hi guarantee maw chiang takin kan rawn sawi kan rawn sawi hmasa duh a ni maw? A chhan chu Lalpa hianin ama a fate tan hianin enge nun hi amah nena kan chen a duh a, hlimna famkim hi min pek a duh a ni tih kha kan hriat thar a pawimawh khawp mai chuvang chuanin zawm ngei thei turin he Kan rawn sawi tur pawh hi khatiang khanin kan rilru te pawh kan lo put thar kha pawimawh bawkin ka hria aw khami kha Tha tawp. Ni rawh se. Aw chuvang chuan hei englo Mizoramah chuan a tlangpui enge i lo ti ve em ka hre lo maw Pathian thu kan ngaihthlak hian kan ngaithla thiam lo a thin a hei sawi tur pawn kan lo sawi fiah thiam vak lo thin ta maw a eng thiam lo ve ve chuvang chuan tunah vawiin vawiinah pawh hian tiang kan ti ta kan rawn zir hi Pathiana awm kan zir ta a ni chuvang chuan hei sermon tam takah chuan ti hian an ti thin em aw ka tia Pathiana awm tur an ti ta mahse awm dan min hrilh lo ta ti ve haw tet lai pawn pian thar tur sawi midang sawisena lampang vang ni loin Mizoram Kristianna kalphung hi ni ve ka ti lutuk a, a chhan chu chuti chuan tih tur, chuti chuan awm loh tur, tur tur hi kan hre nasa lutuk a, tih loh tur hi aw a tih dan tur kawng inhrilh hriatna kawng hi hei kan kawh hmuh nasat thar a pawimawhin ka hria hetiang chu hrilh te pawn maw ka mi kha. Chu chu chuvang chuan ti hian kan ti dawn a ni, vawiina kan zir tur chu chu Lal Isua awm pawimawh zia kan sawi ta rawh, amahin hi keimah awm reng ru tia chhan chu amah kan awm reng chauhin kan rah dawn a rah lo chuan rah lo chuan ringtu nun hi ninawm tawp ania a lem bawk a keimahni chauhin lem kan ti lo midang pawn lem min ti a tak tak ania a nuam miah lo nia tiang a aw khatiang kha maw chuan hriam hei chuan Pathian pawn rah a duh a chuan kan sawi ang tho khan rah tawngkam kha nichinah kha pakhat pawn a rawn type a hei ka chhiar a tha khawp mai a rawn sawi kha hei rah hi Engtin nge rawn sawi kha thlarau than eng eng rawh nakinah ka rawn i ti dawn nia. Leh chuvang chuan engtin nge rah dan tur tih kha step thum leh step li kan sawi thin a. He example hi hei thingkung ni ta se la Isua kha tiraw chuan keini hetiah a peng tiraw keimah awm reng ru kei pawh nangmah in ka awm reng ang a ti ta. I hre hnem em hetia Lal Isua va ti ve uk ti leh ta si lo hi. Chu chu lo i lo i lo ni tawh ngai em hetia va ti ve uk mahse tia thlawn leh hluai mahse aw thlawn leh thin kha maw khami tak kha van pawimawh em maw chu chu lo ti ve tia ti ve uk a thlawn leh si hin tam lutuk khatiang kan nih lo dan kha kan en tur chu ni aw chuvang chuan engtinge ti ve uk si uk leh lo si ni lo va maw. Ti ve uk in tam a uk leh lo in tam. Uk leh lo in tam se. Chuvang chuan engtin nge kan awm reng ang. Hmanah tiang zawhna ang chi hi ka hriat thiam ngai lo nia maw tun hma chuan ka man ngai lo reng reng hetiang zawhna ang leh hetiang chi hrim hrim ang hi chu ka man ngai lo. Chu chu tunah hian ka hrethiam ta Pathian zarah i heti hemi step thum hi Bible atangin Bible hi kan inteh hei engkim kan zirna tur leh ah kan kan inghahna tur hi Bible hi a ni vek ta a ni. Chuvang chuan tian kan en dawn a ni maw? Tehna dik lo thei lo. Umm tehna dik lo thei lo. Ngawr aw leh lawk kan min lo hrethiam lawk a sound ka tha em engkim recording ka tha maw. Chan chu hei tuna mi hi maw ai fiah zawkin tuna in en che YouTube ah ka rawn post leh nghal dawn a ni aw ti zo chiang a fiah ngawt ang kha kha ni ta. Le en ang aw. Hmasa berah pathum step a awm dawn a ni. Aw awlsam dawn lutuk pathum step step thum a awm ang a, hemi pathum hi in tih chuan tum lo mah la Lal Isua ti hian i lo bet chawt reng dawn kha a lo ni reng a. Maw pianthar tan tan hian ka buai lo maw i engtinge Lal Isua ka awm ang aw chuan an enge Herald for Christ Deputy Speaker kha MISRC a rawn chat a ka han zawt a ni. Engtinge Lal Isua ka awm ang tih te kha maw? Hei piang thar si chiang bawk si lo thlirtute zingah pawhin kan awm ka ring a ni piang thar si chiang bawk si lo maw engtinge Lal Isua chuan ka awm tak tak em engtinge ka piang thar tak tak em tih zawn ang hi chu nei hi chu kan awm reng hi ka ring ve tho maw chu chu ni ta chuvang chuan a hmasa berah chuan hei hi nia ti hian ti tawp ila maw hmasa berah chuan hei hi ni Lal Isua kan awm dan tur chu rinna in aw lo chhinchhiah rawh aw Lal Isua i awm dan tur chu engte maw rinna in awmzia ber chu i awm tawh a ni piangthar zawng zawng chu Lal Isua khan in awm tawh tih a nih kha in ring hlel reh reh suh aw in awm tawh a ni Hei kan chhiar lawk ang Korinth thawngkhat bungkhat chang 30 Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni a ti. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni felna leh thianghlimna tlanna te nen. Tah hi nuihza thlak deuh chu kan sawi lawk. Hei sermon ah chuan ka sawi thin tawh tho nangin chu August thla ka inhlan ta tiraw Mizoram ah harna thleng chho luih luih August, September, October, November chho vel khan chuan Herald for Christ team a an Deputy Speaker chu ka sawi ang khan chat ah khan kan inbe fu ni maw. Tiang ka han zawt a ka pu engtin nge Lal Isua in ka awm thei ang a tia chuan ti hian min rawn hrilh a ni aw i khaw tunah khan khawngei awm min tia chuan ka kan awmna hmun kha Indore Madhya Pradesh ah ni maw hei Madhya Pradesh Indore ah kan awm a ka tia ti hian min rawn hrilh a min rawn zawt a ani MP ah chuan awm i tum em min rawn ti a ni MP ah chuan awm i tum em min rawn ti a aw awm i tum em min rawn ti a kei chuan tum nang ka awm tawh alawm a ti a chuan ka ti a ni. Tiang chiah khan hemi Bible chang hi rawn sawi ta ni maw? Krista Isua chuan in awm a ni min ti alawm a ti a. Maw? Mahse enteh a sawi kha tha viau tiraw. Mahse kei piangthar hlim thla thum vel piangthar bengah chuan ka hrethiam lo reng reng sawi awm zia kha. Aw kha kha nia. Tunah hian Mizoram Kristian tam tak pawh hian kan hriat loh hi ka hre tawh a ni chu kan hriat loh ti mai a kan man loh lai tak chu maw Bible in thil chutiang chuan i ni min ti a Pathian in mahse tiang kan han en a engmah kan nihna ang han feel tur he hu maw hriatna tur danglamna engmah kan hre bawk si lo kha kha tam tak buai danglamna hi a rawn lang nghal vat ngai bawk si lo kha tlai takah khan buai a ni maw tian tunah hian la piang thar lo ta la 2030 kha ni ta se December a lo kal a tiraw ministry ah chuan November ni ta se tiang ka hrilh ta che ni inhlan ta angawr December inhlan tirna kha ni ta se maw tian boya i inhlan chiah Lal Isua i awm a ni ti ta mahse nang kha i va chhuak anga biak in atang khan engmah Lal Isua i awmna he hu kha i hre dawn lo ni ka awm si engmah ka van danglam lo ka mittui van tla lo khatiang i hrethiam em khatiang kha Chu tak chu enteh mi tam tak buaina asin ke pawh kha min rawn hrilh a maw? Rinna hi hei lang theiah hian in teh kan tum thin lai tak hi buaithlak ka ti a maw? Ka zawhna chu in hrethiam em thiante u? Ka sawi chu in hrethiam em? Chu speaker khan min rawn hrilh ta a ni, Pathianin i Krista Isua i awm a ni min ti a ti a, chuan i awm alawm a rawn ti a, kei khan eng ka awm chuan ti ti ringawt hian ka awm a, ka hrethiam pha lo reng reng rawn sawi tum dan kha maw? Chu chu thlirtu thenkhat hian in hriatthiam lo ve tho ka ring. Hei Bible hi i Bible a i ni min rawn tih ang hi ka nih na ka ni lo kei chu midang an niang pian tharna te hi maw midang an niang ti zawnga de te de na ang hei midang tan kei ka ni ve dawn a mi tih ang chi kha aw khatiang kha. In awm in awm anih chuan ka hrilh duh chauh a ni. Chu tak chu nia pakhatna chu maw? Chu tak chu engtia tih rinna in. Pawimawh lutuk, pawimawh lutuk. Rinna in awmzia chu Bible hei Bible hi Pathianin a rawn biakna che a ni tih hria la, hei theology bu ringawt a ni lo, a sakhaw bu eng emaw ringawt a ni lo, nangmah a rawn biakna che a nia Bible hi maw? Chuan Bible in Lal Isua la leh chhandam chu i pawm chuan i piang thar ang a ti ta, Rawmbung sawm chang kua leh chang sawmah i pawm ta, i lo piang thar reng a ni. A ni engtinge chu chu engtinge engtinge ka piang thar tih hriat a duh thian te u hei hi lawm pahniha sawi hi a thatna zan chu khatiang khan a rawn fiah ta ka ti a. Bible in i kaiin Isua lal a ni tih i tan a, mithi zinga ta kai tho tih i rin chuan chhandamin i awm ang a ti che a. Chuan Isua lal leh chhandam chu Rawmbung sawm changkua ah khan chuan kua chang sawmah khan i ka umm chuan Isua kha i lo pawm ta tiraw chhandam i ni min rawn ti rawt ta mahse chhandamna hi kan feel miah lo kan feel miah lo tiraw aw kan rilru pawh khawih chuang lo fiah uarna awm chuang lo kha tak kha kan buai thin tak takin ringtute chu maw kha kha ni Ka piangthar tak tak em tih zawhna ang hi a tam thin lutuk. Maw thi ta la vanram ah ka kal dawn tak tak em tih zawhna ang hi tam thin lutuk. A chhan chu hei ni. Enteh entin a mawl teh ka piang che. Maw entin a mawl teh Stephen hei ka piang. Ril i nem. Aw pum i nem pumpui chuap i nem kal i nem ani i feel thei mi kal kha. Feel lem lo. Feel lem lo. Ril i feel thei em? Feel thei lo. I chuap te kha i feel thei em? Feel thei lo. Mahse i nei tih engtin hriat? Aw. Engmaw zirlai zirlai bu tangin tiraw? Zirlai bu khan i nei tih hrilh che a. Chuan lehkha bu a inziak ang kha i ring ta mai ni. Chuan chu lehkha bu khan a nih dan a hrilh che a. A dik em? Tiang chuan a nih lehkhabu a inzir tawh na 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 ril kan nia tih kha hei inzirlai bu a inzir tawh na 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 ka nei tak tak em i ti ngai em? Ti lem lo tiraw? Midang pawn an nei tih hria, nang pawn i nei tih hria. Chuan chu kha lehkhabu khan thil nih dan pangngai kha a hrilh tawp che a. Maw hei hetah helai zawn hi thin kan tih zawn hi pum a nia, heta pum kan tih zawn hi ril a nia maw? A sirah kal a awm a, tiang khan la a awm a tiang kha hei tiang a sir bag pahnih ih tah khan a awm ta. Tiraw? Khang kha kan nei tih lehkhabu in min hrilh a. Chuan lehkhabu in min hrilh kha chu ih kan awih mai a ni. Tiang chiah kha a ni mai a maw? Bible hi thlarau khawvela thil nih dan min hrilh tu nia. Kan hre thiam em? Isua lal leh chhandamtu i pawm khan i feel a ngai lo reng reng. Isua lal leh chhandamtu i pawm khan hetia i inhlan khan feeling a innghat lo. I pawm velah khan thlarau thil i chhunga rawn cheng tawp, i sual ngaihdamna kha rawn pe nghal tawp che, i thlarau hi a ti thar leh tawp tih kha pawm mai tur a nih dan a nia kha kha. Khalai ka fiah em aw. Umm khatiang kha ni hei tunah ril ka nei lo ang han ti teh. Ril ka nei lo ang. Aw ka feel ka hre thei lo. Ka feel thei lo ka hre thei lo. Khatiang tawngkam kha a kan ti em. A thlak kan ti em. Han han maw tian ti ta la i ngawr aw pum tak tak lo ang. Aw aw. Ka nei tak tak lo ang. Ente a thlak kan ti em kha kha. Ngati nge ngati nge. Kan nei ka feel aw ka feel lo avanga nei lo kha ka nei lo a hei. Kha kha. Chiang hei. Aw ente chu chu lo pian tharna te maw Pathian a kawn awm tih te thil reng reng hi zu feel leh keimah thleng lo nangmah thlen a ngai lo reng reng ka hrilh ang che. Bible ah hian a inziak a maw Bible a inziak kha a nih dan a ni tih kha hre tawp la chu chu ni mai chu chu thian te ka hrilh duh chu tuna life a lo thlir zawng zawng recorded pawh a lo thlir zawng zawng pian thar i duh em awlsam I sual zawng zawng kha Lal Isua'n Kraws ah a ngaidam tawh ti khan maw? Chuan a ngaidam tawh a sual man kha pe tawh a, chu chu amah hi Lal ah lo pawm la, i tih velah khan i thinlungah a rawn lut a ni kha kha i feeling leh nangmah keimah chiang chiang lo, i chian leh chian lo ah a innghat lo hrim hrim, i chian leh chian lo ah a teh lo, chu ril leh chu aw ril leh chuap min min petu a lehkhabu a tia hei ziahna ziahna tura finna min petu tho kha maw hetiang ziak tura finna min petu khami Pathian tho kha khami Pathian tho khan a lehkhabu a sawi daih tawh chu chu nia khami Pathian tho khan Isua la leh chhan nam tui pawm khan amah i awm a ti ti hian Isua la leh chhan nam tui pawm khan amah ti hian i awm tawh a ni lo hre ru aw chuvang chuan Lal Isua awm dan chu a lo awlsam khawp mai hmasa berah rinna in lo piang thar la maw i piang thar ta tiraw Kha i pian thar ang tho khan Kolossa lo bung hnih chang rukah chuan hei ti hian i sawi a ni, Krista i lo dawn dan ang chiah khan chutiang chiah chuan len dunpui rawh a ti. English ah chuan maw Krista i lo nih dan khan engtia i pian thar rinna in i piang thar a ni maw chiang tho khan chhunzawm rawh tia khalai kha ente hemi subject hi khel tham a awm ka ti chan chu thlir tu pawh ka lo ngaihtuah a rinna chungchang chauh hi la sawi lang maw nakinah hei Pathian rem a ti nih chuan a chhan chu Hei thlarau khawvel leh tisa khawvel hi a tak ve ve a nih zia. Tisa khawvel chu hei tuna kan awmna khawvel hi ni mai a. Tiang ang chiah a tak ve tho. Tuna kan thil hmuh leh kan hriat hi a tak a ni. Tunah hianin hei ka ka kutah hianin ka ka chromebook ka laptop ang ka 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 hmu ta a. Ka keng a ni tih hi ka hmu ni ka hre chiang a ni. A chhan chu engvang nge ka hmuh vang a ni ka mita ka hmuh vang a ni. Tisa tisa mita ka hmuh Thlarau enge tisa khawvela mi chiang taka ka hmuh ang chiah hianin thil ni tak tak thlarau khawvel hi a awm a ni tih hi kan hriat thar hi a pawimawh ka ti lutuk a nia. Chum dangah pawh Pathian rem a tih nih chuan rinna chungchang hi kan han kan la sawi a chulin ka hria. Chuan tun mi point bikah khan enge ka rawn kan han sawi ve zuai dawn mi nge i sawi zo phawt duh em point rinna kan awm tawh tih kha. Kan awm tawh tih kha a hei hi maw bakah ka rin dan chuan kan thlirtute tuna hei life a mi hei a thahnem tawh khawp mai a khang khang te kha i enge tuna rawn thlir ho hian maw A tam zawk hian teh in buai ve tho thin em? Bible hian Bible hian ti hian min hrilh a, pawn lamah ti hian ka awm bawk sia i hrethiam em kha kha. Hei tam tak buaina tih hi ka hre chiang tawp a nih chu maw. Hei zu feel tawn hriat mit a hmuh beng a hriat ri a hriat khawih theih ang kher loh hi chu a ni thei hian kan hre thin lo a chu chu khalai tak kha han sawi zau teh. Tuna Pathian thu kan rawn pat pade khan a rawn chhiarna kha Korin Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bung khat chang sawmthumah khan, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua ah chuan in awm a ni, a ti a. Chuanin A a nuihzathlak ka ti em em mai chu Korin khua mite hnenah kher he thu hi a sawi hi mak ka ti a. A chhan chu Korin khua mite kha maw Korin thawnkhatna tir lampang te kha han en ta ila an chawhpawlh nasat zia kha Korin khua mite hnenah tirhkoh pawl an lehkha a va thawn a, an chawhpawlh nasat zia te chuanin tenawm tak taka khati khanin ringtute an lo an lo awm thu tisa taka an lo nun leh thu kha in a a rawn a rawn sawi a, a rawn hau a tikhanin an kohhran ho Korin khua mite kha a rawn zil a, theihtawp khanin enge an tih dik lohna kha a rawn hriat tir a ni. Chuan Korin tir lampang kan kan ka chhiar kan han study phei hi chuan Korin khua mite lo an lo van mak an ringtu ni tawh ve tho sia engtin nge an la chawhpawlh leh thei leh tih em em a tih khawp khanin Korin khua mite kha an awm a ni. Chung mite hnenah kher chuan tirhkoh Paula khan, Krista i, nangni erawh chu ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni an tih kha, hei a ropui hi ka ti lutuk a maw, hei anni hnenah khan in awm a ni a tih chuanin nang pawh tunah khan ringtu i lo ni a, i duh ang lo va, Chance kan nei tha khawp mai. Nia, chance Pathian zarah khami vang khanin duh duha awm tur tihna lampang ni lovin kan lo chak lo, enge engtinge niang suala kan lo tluk leh palh a ni emaw ti khanin ah kan lo inthlah dahna avanga thil tha lo tisa kan lo nun leh palhna avang te khanin Lalpa kan awmna hi a bo lo. A chhan chu rinna hi maw pade mi hian in ngai pawimawh se ka tih chu pade pade hi ka ka ti deuh tawp a mi lo hrethiam ta ula hei. Ka hming alawm. Aw ka pa nia pade a ni a ni deuh tawp tawh mai a hei. Enge? Kei ai upa pawn min ti tho. Aw pawimawh khawp mai. Rinna hi maw ka sawi duh chu rinna hi. Ngaw kan englo lawk a then hian ka hre thei lo an ti zeuh zeuh a chu chu lo lo check. Aw a then chuan an hre thei tho maw. Lo min lo en sak lawk. Ani maw. Le. Aw sawi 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 chhun zawng pang aw. Rinna hi mihringa rinna a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh ka ti lutuk a. A chhan chu Isua la leh chhandamtua i pawm duh chuan amah ring rawh te kan rawn ti thin ta a, a ni lutuk a ni. Isua la leh chhandamtua kan pawm a, amah kan rinna kha piantharna chu a ni. Mahse maw, he rinna hi mihringina Isua Pathian rin kan va tumna lampang vak kha a ni lo. Rinna kan neih theih dan tur chu Rom bung sawm chang sawm pasarihah khan rinna chu hriatna atang a lo kal a, hriatna chu Krista thu vangin a lo awm. Krista thu, Pathian thu kan hriatna Hetah miin Pathian thu tak an rawn puanna maw Pathian thu an rawn sawi anga entirna keimah pawh entirna ka rawn pek duh chu tunah hianin Pathian khawngaihna avangin engvangin nge chhandamna ka chan piantharna ka chan ka tih chuan hetah ke retreat ah ka lut a Padea ten Pathian thu tak Pathian thu Krista thu a ami khawngaihna leh chhandamna thu an lo sawi a khami ka lo ngaithla kha chuan. Keimah pawn Bible te kan chhiar ve a, khatah tak khan khang ka thil hriat, Pathian thu ka hriatna kal tlang khanin keimahah Thlarau Thianghlimin rinna a lo siam a, mihringin a rinna kan va neih tumna lampang ni lovin Hebrai bung sawmpahnih a lo sawi angin kan rinna siamtu leh tifamkimtu Isua lam chu enin a ti. Chu rinna chu maw keimahni atanga chhuak a ni lo, Pathianin a keimahnia a thu tak kan hriat a kal tlanga a rawn dah a ni a, chuvang chuan maw hei Kan confi em em theih chhan ka tih chu he rinna hi mihring chuan maw kan pian thar hnu ngeiah pawh kan ring hlel leh thin a, rah Pathiana awm reng tur chuanin enge rinna maw rinna a ngai a chuanin a tunlai chu ka rinna a chak lo ka rinna a tla hniam te kan tia keimahni rinna ah hianin rinna nghah leh kan tum thin hi a dik lo ka ti a chhan chu engvang nge rinna chu Efesi bung hnih chang riat ah khan rinna avanga khawngaihna a chhan dam in ni nangmahni thawh chhuah a ni lo a Pathian thil pek a tia rinna leh khawngaihna kha Pathian thil thlawn pek a nia maw chuvang chuan min pe tu hi a nghet lutuk a chuvang chuan kan duh dan ang lo a kan lo pian thar hnu ngei pawh kan lo awm leh vang khan kan rinna hi a bo lo chuvang chuan Lalpa ah hianin rinna in Pathian lampang atang chuan kan lo awm em em a ni tih hi ringtute hi chuan i confi bur ang u tih kha enge ka rawn ka rawn sawi ve leh. Setanan zing i thawhhlim velah a mahni a i piang thar ve kha hei lungpuamna mai mai emotions mai maw maw chutiang vel mai mai nia rawn ti velah hemi bible chang hi i kawh hmuh dawn nia aw. Kan mihring kan mihring finna chhete hmang hianin Setana hianin min rawn rinhlelh tir hi a ti thin a. Hmasa berah min ti piang a englo nia maw keimahni chuan Pathianah kan awm thei lo amah zawk hian min awm tir a Isua la leh chhan dam chu min pawm hian amah zawk hian min awm tir tawh tikha lo inhre tawp rawh aw thlirtu kha i pian thar khan i lal Isua a awm tir che tih hria ang che chu chu hmasa ber leh point number one kan zawh point thum a awm a tah khan point hnihna chu hei hi ni ta a ni engtimaw lal Isua kan awm dan chu Thingkung lem ka lo keng lo nia pawi lo la hei thingkung ni ta se hei a zar Lal Isua chuan engtin maw kan awm dan chu hmasa berah chuan rinna in maw hei rinna in i piang thar a nitin mai khan i awm tawh ni tih kha in ringhlel suh aw feeling a tunlai chu ka tawngtai tha lo deuh a tunlai chu a ka nun hi i tih pawn Amah khan a awm tir tawh che, a la sawn mai mai lo. Ama kut ata kha tuman an chhuhsak dawn lo che. Aw, kha ka hria ang che. Khami ngai indemna ang rilru rawn nan veih chuan khatiang kha i lo ngaihtuah dawn nia. Lal Isua ka awm tawh a ni tih kha aw. Le chuan umm a pahnihna, pahnihna chu tlai lo en ru aw. Hmasa ber eng maw rinna in Setana kei chu ka tling ve lo tih ngaihtuahna dah velah chuan Lal Isua ka awm tawh tih a thu in min hrilh a ni tawp mai. Lal Isua hian ka awm tawh maw a kut ata tuman min la bo dawn lo kha kha khami rilru kha pu nghet tlat rawh. Tah khan aw pate point khat lek ka rawn bel duh chu rinna a din kan tih pawh hianin sual hian kan rilruah heng kan hriat vena ah hianin rinhlelhna kha rawn dah tum thin. Mahse khang rinhlelhna a rawn awm chang pawha Pathian thu in enge a sawi Thlarau khawvel Pathian thu zawkin enge a sawi tih kan va chhiar a, Pathian thua kan va innghah tawpna kha rinna a kan din zel dan a ni tih kha kan hriat chian a pawimawh leh khawp mai. Mi thenkhat chu hei rinhlelhna a lo kal hian maw hei Pade pawn a hre a hre lutuk anga rinhlelhna a rawn awm hianin hei sual ta lutuk engtinge ni ang? I sawi tum ka hria, i sawi tum ka hrethiam. Ngai khan an tam ta thin maw. I maw hetian tiang hei tun naktuk Sunday ah pawhin hemi chungchang hi sawi ka tum a nih chu maw. Hei lo Zoom lamah mi. Zoom lamah ve thung. Aw. Chu chu lo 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 tel ula dar 11 chawhma hian maw. Enteh hei hi nia Ka rawn sawi duh chu i rinna chak lo mahse maw hei Pathian khi ama rinna chak a ni hei Lal Is nang i pian dar khan nangmah ah Lal Isua awm a nih chu chuan ka chhandamna ka chiang lo ti mahla amah hi chiang a nih chu hriat Lal Isua awmah khan a chiang nangmah chiang lo mahla amah khi nangmah ah a rawn chiang aw kha hre rawh Chian i tum chuan i buai ang ka hrilh tawp mai ang che. Hei chian chian i tum vak vak chuan. Pathian thu piah lama lo chian tum lutuk hi maw a hlauhawm tlat thei thei tlat. Ka ti chu nichina kha englo pa ril nei ril feel phet tum ang kha maw ril a nei daih tawh a chuap a nei daih tawh hei tah hian a awm vek tawh a a hran pa lo feel tum kha buai thlak a taka hmuh tumin han phawrh se a buai zo vek dawn a. Khatiang a phawrh veih chuan maw doctor tih te a nih loh phei chuan a thi daih dawn a ni chuvang chuan Hei a inziah sa kha rin mai kha a nih dan a nia maw? Chu chu aw. A pahnihna chu maw? Pakhatna chu eng maw? Rinna in pahnihna lo an ru aw. Piangthar hi Lal Isua kan awm tawh a ni. Aw phawt mai a. Mahse Lal Isua awm theuh theuh hi kan in ang lo. Rah chhuah zat in ang lo. Nang pawh. Thian tam tak i nei. 2013 atanga lo kalpui tam tak i nei. Khang ho kha tam tak a Lal Isua chuan awm theuh. Mahse rah chhuah zat hi in inang lo tih chuan in nunah. Aw mi thlarau thiang chuan hlimna lamah pawh Pathian nena inlaichinna lamah pawh in inthlau a ni. Chu chu nia. Chuan chuan a pahnihna chu hei hi ni. Pathian a awm tawh kan nia. Sawi ang khan aw. Heta awm tawh theuh theuh chu pahnihna chu a thupek zawm te hi ni tlat. Hallelujah. Aw a thupek zawm te hemi hei kan thil zir zawm hi maw. Hei hi ni tlat. Aw a thu a thupek kan zawm hian hei ti tur kan ti kan ti hian Amah hei hei thingkung ni ta se, a zar ni hrang hrang ni ta se, a zar theuh theuh pawh a thupek zawm kha chu a nghet bik tlat mai ni maw hei hi. Hei hi nia ringtute kan in an lo nasa chu a then hian an lo apply thin tlat mai a, khalai kha ti hian a sawi ta a ni. John-a lehkha chuan pakhatna bung thum chang 24 ah a thupek zawm te chu amah awm reng a, amah pawh chu amah awm reng. Amah nuai a, a thupek zawm apiang chu amah awm reng a, hei zawmtu kha hei ni ta, amah awm reng a, amah Isua pawh chu amah mihringah chuan a awm reng kha kha ni ta maw, tu kha kha ni ta, pawimawh tawh hei hi chu Lal Isua rinna awm theuh theuh a thupek zawm leh zawm lo hi chu an lo inthlau thei khawp mai, tak takin hei hei zawm tih hian Kan sawi thin a, then hian in lo hah mai thei maw? Hei Pathian thu awih thu awih thu awih tih chu mahse zawm tih chu eng dang ni loin hmang chhuak tihna a ni mai, apply tihna. Hei khatiang khan maw tehkhin thu mawl mang tak ka rawn pe leng a khawm eng eng awm a lem kha i aw hei hi hmang mai ang aw. Chuan hei tehkhin thu mawl mang tak hei hi eng lo thil hnawih ni ta se maw eng emaw ni i paste tha deuh mai. Chuan Stephen-a hi a accident a a hmai zawng zawng hi a ser ta a ni. Example ah youtube ah ka pe thin hei chu a hmai zawng zawng hi a ser vek ta hei a taksa zawng zawng chuan khawchhak ah khan khawchhak ah damdawi tha lut tuk hnawih tur nuai zaman a lei ni to sin nuai zaman kha lei ah chuan mahse tha lutuk a maw kha nuai zaman kha tian han hnawih vel ah ten han hnawih ta chiah se a vun zawng zawng ser zawng zawng kha ar a thar hlak khan a rawn awm leh dawn a ni awi awm loh ta rawh mahse engtin a ni chu aw a hmai kha a rawn ngo ngo leh vek maw zamana chuan thei mai thei a hmai kha a hma ai ngo zawk hian hei tunah pawh hian tunah hian camera trick deuh lekin a lang ngo mai thei a Stephen a hi ka hre lo a hei tunah chuan camera vang hian ke ke aiin a lang ngo in ka hria a fiamthu lawk hmun khat a awm theuh theuh aw hei kha kha damdawi kha maw tian hnawih ta se a hmaiah Kha damdawi kha hnawih ta se, a hnawih velah a ser zawng zawng bakah a rawn lang ngo vek dawn a ni, tha lutuk an keng teh. Thiante u ka damdawi hi en teh hei maw nuaih zaman a nih hi chutiang khatiang chuan a tia AB a hnenah va kal a, chuan Dono te hnenah va kal a, chuan hmun hrang hrangah va kal a, tikhan a va show a ni maw, a that zia chu teh hei hei Chief Minister te pawn an nei pha lo maw, hetah mi hausa ber pawn nuaih zaman hi chuan lei theih lo a ti a ni. Chuvang chuan engtia tih le? Ka ti khan hei damdawi mai mai nuaih zaman a lei kha chu un tlem mai thei a ni. Chuvang chuan a chhuang lutuk kha hetah khan hei chhuarah khan a dah tha a ni ti hian maw an to thian to lo leng piang hnenah han ka damdawi hian hnawih ila chuan aw a mawi dawn ka hmel hi Korean zak mai dawn a ni maw ka hnawih chuan Jungkook a chiah chiah ka ni dawn aw ka ni dawn a ti a ni maw mahse khatia an khatia an hnawih vel kha A khati an ti vel kha tha ti lutuk a dah ther ringawt a, a hnawih ngai ta miah lo ni. A hnawih ui tiraw tha ti lutuk a hnawih ui a awm ziang em thiante u maw tak tak a damdawi tha lutuk a vun chuar zawng zawng a vun ser zawng zawng maw rawn siam tha leh thei vek kha a hlawkpui ang em maw hlawkpui lovang aw a damdawi tur tha lutuk a vun zawng zawng ti ngo leh vek thei ti mam leh vek thei maw a ser zawng zawng ti reh vek thei a ni mahse a hlawk pui lo nasa chung a ti nge a apply lo a hmang lo a ni a hman tur ang khan khatiang khan nia maw thiantu hriang u Pathian thu kan zir zawng zawng thil reng reng hi maw hman tur a siam a ni chhiar ringawt a a van tha em a van tha em ti ringawt ni lovin hei entir nan tawngtai dan min hrilh a tiraw Bible chhiar mi hmangaih tih khan khatiang hrang hrang kha min hrilh ta Khatiang kan tih khan aw khatiang kan tih chiah khan a lo awm zir ta thin a ni chu maw. Chu chu nia hei tunah pawh Instagram ah te tunlai kan ti nasa ve keini pawh a hmain media kan ti ngai lo maw hei tian keimahniin camping kan siam a kohhran in min sawm in rawngbawlna te kan nia house fellowship te kan nia tikhan mimalin kan tawngtai kan be thel a mahse tun hnaiah house fellowship te kan ti ta tiang zawng zawng hei a ka ti palh tunah media kal tlang ten zoom ah te kan ti nasa tiang zawng zawng hi kan ti nasat nasan chu. A thlirtu ten kan lo hman chhuah theihna a ni thu hi maw. Hei hi nia. He thu hi tha nia nunna hei nunna kawnga min hruai thei. Mahse nunna kawnga min hruai tur chuan a kawng kha zawh ngai va zawm a ngai maw. Kha kha sawi belh dui nem. Sawi tur a tam leh dawn khawp in ka hria a point kha aw zawm Pathian thu zawm pawimawh zia chungchangah khan ah Mahse, a tawi thei ang ber a tih kha thain ka hria i darkar khat dawn lo ni tawh a. Hei rawn live tak tak hi chuanin neuh neuh nen lo tui ve bawk nen duh aia rei tih hi lo awl leh ta thin a. Ka ngaihtuah nichina point hmasa zawk kha Lalpa hianin ama atang zawk hian a hmangaihna leh a khawngaihna avang hian amah min awmtir tawh a ni tih hriat lutukna kal tlang hianin a pahnihna thuawihna hi chu a rawn kal dawnin ka hria a ni ka ngaih hei. a chiang bawk a ni. A chhan chu kan tisana te Lalpa duh loh zawnga lo nun leh palh chang te pawh kan nei a ni tih hre reng chunga Pathian hianin Isua Krista kal tlanga keimahni min thlir tlat te kan felna ni lo, Hallelujah, ai ama khawngaihna avang zawka min chhandam a ni maw, min pawm a ni tih kan hriat lutukna kal tlang hianin Pathian thu lo zawm hi a awl ka ti a. Hei Pathian thu zawm kan tih, thu awi kan tih hianin, ni e tuna Pade rawn sawi ang khanin hei eng emaw dah, eng nge dan ang deuh eng emaw ti chuna Pathian thu zawm lampang kha a ni lo. Lalpa hmangaihna thinlung hi kan hmuh fiah nasat tawh lutuk chuanin keimahni ah hianin kan zawm lo thei lo. Tunah hianin mihringah chuanin ah nupa inkar ah a ni emaw, chhungkaw inkar ah a ni emaw, ngaihzawng inkar ah te pawh a nia anga Mi kan hmangaih nasat reng reng chuan mi kan hmangaih nasat poh leh an duh loh zawnga awm kan duh lo thin. Engvangin nge tunah pawh Pathian hi a duh loh zawnga kan lo awm lo leh thin? Engvangin nge Pathian thu hi kan lo zawm lo leh thin kan tih chuanin Pathian hmangaihna thinlung hi kan hmu fiah tawk lo a, chumi avang reng bawk chuanin amah hmangaih dan pawh kan thiam lo va. Chuvang tak chuanin he thuawihna kawngah hian kan lo hlawhchham thin a ni. Chuvang chuan thu awi hi pawimawh em em a, Isua phei chuanin enge ka thu hria a zawm te hi mi ham tha te a ni a ti maw? Pathian thu kan hria teuh, knowledge kan neih teuh kha mi ham tha a ti lo va, mi ham tha a tih chu a thu awi te, a thu zawm te kha a ni a. Chuvang chuanin tuna Enge Pathian a point a rawn sawi tak ang khan Pathian thu hi maw kan awih chuan a nuam a nuam a ni. A dik tak chuanin hei ka nu hianin min hrilh thin tha deuh chu kan tel lai hian Pathian thu zawi Pathian thu zawm Pathian thu awih hi awih lo aiin a nuam daih zawk a ni. Chuvang chuan Pathian thu zawm hi nawm hmel lo deuh peih awm lo deuh angin lang thin mahse peih lo chung chung pawh a thu inzawm tlat chuanin a hnuah nuamin A nuam in ti leh ngei ngei ang ti hianin min hrilh thin a, tun hnuah hian a dik ka ti khawp mai a, a pawimawh ka ti bawk a, chuvang chuanin theihtawpin Pathian thu awihna kawngah tunah khan piang thar vek kan ni kan lo niin rinna ah chuan a thu kal tlangin kan lo awm vek tawh a ni maithei. Mahse maw Lalpa a nun thuhruk nichina kan lo sawi tawh nun nawmna tak tak Lalpa nena lendunna nun Awmzia tak tak pawh thuk tur hi chuanin a thu kan zawm, a thu kan awi a ngai. Tunah entirna pakhat ka rawn pek duh chu, tunah hianin ka classmate 40 vel an awm a ni, 41 kan ni ta a. Chuan kan vai chuan MA student kan ni, MA kan kan zir vek maw, zirna in ang kan dawng vek maw, hetah zirtirtute atang zirtirna in ang kan dawng. Amaherawh chu kan zingah khan zirtirna In ang hetlai changa zirtirtute changa thil pakhat thil in ang dawng ro ro ah khan kan zinga lo taima fal te, khang zir tur an tih te, thuawia lo zir fal te kha chuan a hlawkna hmuhin pakhatna te maw ti khan hei kei pawh Pathian khawngaihna azarah a ti tha ber pawlah Pathian vang chauhin ka chang thin a. Engvang nge ka thiante thenkhat kha chu hetah zirtirtute atang khan thil in ang kha dawng mah ilang maw? A zirna kawngah, a zawmna kawnga ka lo chan bik avang khan rah tha ka hmu. Chutiang chiah chuan Pathian khawngaihna te, a chhandamna te hi lo changin lo dawng tawh mah ilang, chung chang ro roah chuan a thu awih ngai pawimawh tlat te hi chu an danglam zel dawn a ni tih kha point pahnihna kha chuan a pawimawh ka ti leh. Ka piangthar a ni tia duhtawk mai mai lova zawm zel tum hi a inhlawk hleih lutuk a maw? Piangthar rau rau ah hian. Mizo mipui te hi chu pian ah Mizo mipui ti mai ila mi tam tak hi chu pian tharna ah hian duh tawk kan tum thin a mahse pian tharna hi chu bul channa chauh chauh a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai Pathian thu zawm. Umm le tunah i a thupek zawm chu i kha kha ni ta le pathumna hemi hi ama kan awm dan tur chu kan rawn sawi hi ama awm tih hi keimahniin kan duh duh a kan phuah chawp a kan zia ni lo a Bible in awm tih tawngkam Bible hei Kan sawi leng a, kan thusawi reh reh hi biblical lo lai kha chu paih zel ru leh. Min rawn sawisel ru mahse inbox in aw group ah ni lovin mi thenkhat angin Facebook a lo post vel chuai chuai khatiang vel ni lo khan i hei in in sawisel duh chu a chan chu a Pathian khawngaihna zar a biblical thei khawp ang tih kha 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 chu ka rawn sawi duh maw hei a him a ni zirtirna him re re chu Bible base ania chu chu in hre dawn ni aw Bible a in hmuh loh hi chuan la zawm hrih phawt lo ula maw tuna mi te pawh kha Bible kan rawn sawi kha le Pakhatna chu rinnain amah kan awm a ni. Chuvang chuan thiante u thlamuanna thu ka hrilh ang chu. Pathian ka dak ah kei chu ka da tawh chutiang khatiang hmanah ka piang thar thin a ni lo ni lo. Lal Isua kha nangmah khan a la awm reng hre rawh. Rinna tho khan amah khan lo hei i la awm a ni tih hriang che pakhatna. A pahnihna chuan i hriat chin chin ang kan zir ang kha lo apply tum rawh. Nichin khan zawhna pakhat khan chat ah a rawn sawi a ka rawn chhang nghal dawn a ni pathumna chu maw. Le Pahnihna chu engmaw a a thupek zawm apiang hi amah hian an awm nghet bik a ni. In hre dawn e aw, thupek zawm hi. Chuan a pathumna chu hei hi ni aw, pathumna chu engmaw en ang aw, hmangaihna kawng zawh tih hi ni. A pathumna eng chu maw, hmangaihna kawng zawh, hmangaihna kawng zawh tia kan leh hi a dik chiah lo a, mahse Mizo tawng an sawi dan chuan hmangaih Mizo Bible ah chuan hmangaihna a awm tih nia hmangaihna a awm khami awm tih hi hriatthiam a har thin a maw chuan chu hei va tih deuh hi ngai thin a nih chu hmangaihna kawng zawh tih hi kan chhiar ang aw John a bung sawm panga chang sawm ah nannin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin awm reng ang keiin ka pa thupek ka zawm a a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian ti ta hei Lal Isua sawi chu maw ka thupek inzawm chuan hei Isua hmangaihna kha ni ta se ka hmangaihna chhungah hian ti hian tian in awm reng a ka tihna a ni maw ka thupek in zawm chuan keipawh ka pa thupek hi ka zawm a a hmangaihah ka awm reng a ti mak deuh mai nia aw kha kha nia awmzia chu tlem in han twist deuh han paraphrase ta ila khami chang kha Lal Isua khan a pa thupek kha zawm reng lo se chuan a hmangaihna ang chhungah khan a awm reng bik dawn lo tihna kha a ang khawp mai. Chu chu nia maw? Mak tawp. Chuvang chuan Lal Isuan a rawn sawi tum chu kei pawn ka pa thupek ka zawm vangin a hmangaihna ka awm reng a. Nangni pawn ka thupek hi lo zawm ula ka hmangaih a in awm reng a ti ta maw? Kha chuan tian a rawn sawi ta chiah. Nisin a mi rawn zawt tu kha ka rawn chhang nghal che aw. Tin hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih che u ang bawkin lo in hmangaih tawn ula ti ta a ni. Engmaw? A thupek chu lo in hmangaih tawn ru ti maw? In hmangaih tawn hi Lal Isua thupek a ni. Hei hi sawi tur a tam ngawt ang tiraw. Lal Isua thu Lal Isua in thupek tur hrang hrang eng eng amawni hi min zirtir ta a ni. Thupek tur hi maw. Mahse enteh a thupek lian ber hei hi lawm thlir tute u lo lo hmaih suh aw pawimawh lutuk a nia. A thupek lian ber chu hei hi ni tawp mai ang maw. Kan in hmangaih tawn hi a pawimawh sin hei hi. In hmangaih tawn ila chuan kan ringtu kan nihna anga kan buaina tam tak pawl leh pawl in min lo chumi in man lo chumi ei lo khatiang kha a reh dawn a nih chu maw tha deuh mai nia aw a thupek kan zawm chuan amah hian kan awm a ni en ang aw chu min lo hrethiam ru hei sawi ang khan i Stephen a phone in hei kan kan tuna kan live ah hemi in comments kan chhiar duh vangin tikhan kan i kan en zel a ni tih kha lo lo hre lawk ula maw le hmangaihna kawng zawh tih hi lawm pui tiraw ente kan sawi leh lawk aw John-a lehkha tawn pakhatna bungli chang sawmparuk Hmangaihna a awm reng chu Pathian a awm reng a. Fiah tiraw. Hmangaihna a awm, hmangaihna a awm reng. Hmangaihna a awm tih chu a kawng zawh, hmangaih thlang tihna a ni chu. Mi in dik lo takin an ti che emaw, an ti lo che emaw, mi hrim hrima i chet dan hi hmangaihna kawng, hei hmangaihna i lantir chuan. Kha kha hmangaihna a awm reng chu Pathian a awm reng hei. Hmangaihna a awm reng chu Pathian a a awm reng. Pathian pawh amah a awm reng a ni a ti. Hallelujah. A van ropui tak. Hmangaihna a awm chu Pathian a a awm reng a. Pathian pawh chu amah a a awm reng a ti. Khalai kha. Aw kha kha i sawi bel dui neih hun hun ang sawi tawp rawh hei. Hmangaihna chungchang. Aw. Lal Isua khan tih tur tam tak hi min hrilh a tiraw, mahse a ngaih pawimawh ber chu a a thih dawn zanah khan a zirtirte ke te chil sak a, i hria ang kha kha maw? Thil tam tak a hrilh a, thlarau thil lo kal tur te kha a sawi a kha kha, mahse khangah khan ti hian a sawi a ni, ka thupek chu lo inhmangaih ru ti tawp mai a ni. Hei hi vawiinah hian apply ta ila e, ngatinge ente inhmangaih tawnna hi ka rawn sawi na ka chhan kher chu a sawi tlat a Bible in Lal Isua ah kan inhmangaih tawn chuan Pathian ah kan awm a tia, vawiina kan subject hi Pathian a awm kha ni bawk sia maw. Chuvang chuan hmangaihna kawng hi zawh tlat a midang huatna leh mi chhiatna tur mi pawhthlakna tur ang kha lo ti lo la maw. Lal Isua khan i awm zel a nih chu. Aw amah ringtu theuh theuh hei a zar a amah he. Hei a thingkung zara awm tawh theuh theuh ah khan hmangaihna kawng zawh kha chu an nghet bik hle tihna a ni chu maw chiang khawp mai. Chu chu ngaihtuah rawh tiraw thi dawn ta la kum thum leh chanve i i coach te ho mi 12 mi 11 kha pakhat chu out tawh a 12 te ho kha i be ta ni. Enge i hrilh ang maw? Eh, an tan ti tur a lo ti. A sawi dawn lo reng reng. Chuan khami a thih dawn zana a sawi kha ngaihtuah lo a. Hei ka thu pek che u chu ni, lo in hmangaih ru tih kha. Aw, a pawimawh zia tur chu kan hrethiam. A pawimawh lutuk tlat. Mahse keini ve chu kan tum ber chu a thil sawi sawi a dik em, a fir em, kan pawl tih dan in mil em, hemi nen a dik em, chumi chu ti em, aw enge min ti hlim em, hei thil neuh neuh Lal Isua ngaih pawimawh lo zawk hi a ring a zuitute hian kan kan dah pawimawh kan ti a maw. Khawp mai. Sap tawng chuan engtia we major on the minors an tia. Minor zawk ah hian kan lo major a, a major zawk ah kan lo minor lo a. Pawimawh hi ente thiantu Tlem ka rawn sawi hawng lawk a, ka rawn sawi leh lawk ang a, hmangaihna a awm tih hi maw? Thupek lian ber tih inhriam hmangaihna hi tak tak. A dik khawp. Aw, Lal Isua an rawn zawt a vawikhat. Pawimawh lo deuh deuh kan ngai pawimawh a, pawimawh deuh deuh kan ngai pawimawh leh chiah thin si lo lai tak hi buai thlak khawp mai. Pawimawh lo deuh deuh kan ngaih pawimawh ho hi an pawimawh lo vek e kan ti chuang lo nia. Hei zawm loh tur kan ti chuang mai lo. Hei entirah i in dress dan a dik em? Engtin nge niang hei enge Bible a chhiar dan a hemi a awm dan Hei lecture a thil tih dan amaw hei rethei tanpui a tih dan hei chute a tawngkam chheh dan Mizo tawng a hmang dik em tih ang chi a pawimawh a ni maw? Mahse chu ai fe pawimawh zawk daih chu Lal Isua khan a ngaih pawimawh ber kha nia. A pawimawh ber kha hlamchhia si hianin hei a behbawm kha ang pawimawh te nau deuh ah khanin hei kan lo thlur bing a inhnialna te pawh hi enge a rawn tam phah thin khawp mai Mizoram boruak ah te pawh maw hei a thu tak lai ber ni si lo a tih dan leh khatiang ang velah khan maw a behbawm ah hianin inhnialna leh tiang zawng zawng pawh hi rawn chhuak khawp mai hei a ti sa. Pawl hrang hrang kal sual an inti hei zirtirna dik lo te an inti ta chu hei pawl khat phei chuan a huat thu awm lo kan pawl ang phei kha chu an tih dan ang kan tih lo van hremhmun kal turin min ngai tawp te an awm ta ni ang chi hei kha ka rawn sawi zeuh nasa chu Lal Isuan a ngaih pawimawh em em chu kan inhmangaih tawn hi nia tak takin keinin kan ngaih pawimawh em em chu keimahni tih dan angin a awm em tih kha keimahni tih dan anga awm lo chuan hmangaihna kawng pel thaka pawh thlak leh sawi chhiat leh do dan leh tih mual pho kha hei hi kei chu ka vei a nia aw thian tu in vei ve rawh u hei hi Lal i ente gos kan kal rei tawlh tawlh a hei Pathian thu hi kan zir rei tawlh tawlh a kan hmuh chhuah chu Pathian hi thil hi a dek simple thei khawp mai. Hei Pastor Srinia Dubai pa pakhat sawi ania hei tha ka ti em em chu kan Pathian hi Pathian simple a ti kher hi maw hei a ti khir deuh teh nuai kher lo thil hei naupang chhia deuh a kan in hmangaih tawn hi duh mai nei maw hei kan in duhsak tawn kan in lawm kual kha tiang kha a duh maw tak tak ania a hmangaih tih khan feeling leh emotion a hei ka duh che muah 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 tih reng ka tiang nu hei in ngaizawng te ang a ni lo a kha kha chu kha kha chu in duh dan pangngai mai nia chutiang ni lovin maw tak tak ania enteh thiantu dik in ti ngawt ang tiraw tunah pawh Stephen hi lo sawi chhe ta la nsa chu nga tinge taksa chetna chan dan hi ka ei lo chutiang maw hei a thusawi pah a Por lutuk in enge a rawn ti khi tiang ka ei lo ti khatiang khatiang mai mai hei a thusawi dan a nei kei hian thusawi dan ka nei a khatiang ka pawimawh lo a pawimawh chu Lal Isua ngaih pawimawh hi ni kan inhmangaih em tih hi maw. Mi tam tak negative comment ah pawh an rawn englo ber chu a in a in la puitling tih vel mai mai maw hei thu thlek thu khel tak kha maw. Aw khatiang aw chu chu nia a in la puitling deuh chu ni mai thei a tak tak a in la puitling lo ante chu chu kan ka soi tu min thiam thian tu hei light deuh in kan tia ni aw biak in run in kan che mi lo nia in lo hre dawn nia light deuh in kan tia khang kha fiam thu thaw hi pathian lo mawi lo tiang aw hei nge khami fiam thu bible thu tlung thara khan fiam thu ho mai mai soi chu coarse jesting hei in mil lo za mo rong ka hei fiam thu dik lo a soi na nia mo hei uan hemi nge niang heti Hei enjoyment pangngai ang chu tiang hi Pathian hian pawi a ti miah lo nia kha chu inhre dawn nia kha ka sawi lawk dawn emaw chu chu aw le ente hmangaihna kawng zawh in hmangaih tu hi thupek lian ber a ni tlat chhan chu Lal Isua khan zawt a a zawt tu lah kha hei dan hre mi kha nia a dam chhung a dan lo zir kha mi mitzvah zaruk 13 bak an belh teuh 20 leh tin belh emaw khang lo bai hat ṭiah ṭiah kha nia an nun kha danah khan a innghat tawp mai a ni, Thuthlung hlui danah zawt tupa kha maw? Chuan Chuvang chuan a hre duh tak tak eng nge thupek zawng zawng hian pawimawh ber ang le tia ti hian a sawi nghal. Lalpa i Pathian a ropui ber chu hei hi ni. Short cut in Lalpa i Pathian zawng chu i thinlung zawng zawngin i thlarau zawng zawngin i rilru zawng zawngin i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni. I hmangaih tur a ni. Chuan a sawi zo chiah kha a dawttu chu hei hi ni. English ah phei chuan a dawttu hetiang chiah chu Hei, khami zawh velah khan a zawh tel loh a rawn bonus tel. Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni a rawn ti leh nghal emaw a Isua khan. Pathian hmangaih la i vengte hmangaih rawh kha kha pawimawh ber a ti tawp. Pathian hmangaih kan tih chuan vengte hmangaihna kha kan dah pawimawh tel kha a lo ngai tak tak a nia kha kha maw. Eh, pawimawh sin en teh. Chuan thupek zawng zawng goal a nia, goal awmzia chu kan inkhelh hian pet pet luh tumna kan nei ta tiraw. Hei a goal bera kan score loh kha chuan a bam vek mai nia khatiang kha ni a goal kha ni tlat mai ni chu chu ka rawn sawi duh chu maw ente helai mamawh in hriat chuan thian te u lo sawm bel te u tak takin e hei a bik takin rawngbawl tu thenkhat hmangaihna kawng zawh hlek lo keipawh ka thiam chuang lo he subject ah hian ka pass tawh ka ti lo mahse hmangaihna kawng zawh aiin keima doctrine nen a inmelem suapa thu sawi saw. So keimahni ngaihdan pawimawh lutuk. Aw a tawngkam chhe dan saw hei sap tawng a telem tih mai mai maw hei a kha chu pawi lo ta ka ti anga mahse rawng lawkin ka rawn zep tel zawk duh chu point khat lek chu hei rawngbawl tu tam tak pawn kei ngei pawh kan bang bik chuang lo anga kan tih Kan buaina ni thin chu keimahnia Pathianin a thu min pek te kan thuken hi champion pui kan tum lutukna avang hian kan thuken ang ni lo deuh, kan ngaih pawimawh zawng ang lo deuh min an lo sawi khanin enge midang sawisel mai kha ah khan kan lo tlak thin a, hei hi chu kan chhan a pawimawh khawp mai hetah hianin maw hei mahni ngaihdan leh tha kan tih zawng din chan pui tum leh lutukna avanga midang ngaih theih lohna rawn chhuak thei thin hi maw? Ni dangah hian maw Pathian ram tih chuan hemi tunlai rawngbawltute sap hei Mizo ah chuan sawi tur hian an tam lem lo va, sap ah hian kha ka sawi fo a, hei rawngbawltu tisual deuh hi ka hmu chiang lutuk a maw, hei discernment ministries an intia tam tak hi a sawi tawp mai ang hei i Anmahni theology ang lo midang theology entir nan chu ka sawi fo ta, hei keini chu healing te kan ring ta tawh hei sap ramah pawh khatiang hi healing te ring tihdamna tihdamna ang chi ring te aw tiang ang chi ramhuai hnawhchhuah te ang ring ang chi an rawn beihna ang che emaw hei bai Pathian thu nen a inmil lo ti zawngin an rawn tang a an inpawt thla vak vak a inpawt thla vak vak a hetiang an inpawh thlak lai hian khawvel hian an lo thlir bawk sia tunge Kristian rawn nih duh tawh ang ka ti a maw? A dik khawp mai. Ente tak tak hetiang zawng zawng hi Bible in a sawi chu hmangaihna chuan sual tam tak a khuh tih hi hriat ve tho tur nia. Hriam hei ei lo in khuh sak zawk mahni lawkah Ravi Zacharias a che sual tih thu kha a thi tawh ta rawngbawl tu lar tak a nia. Chuan kan fing lo ve em em ka tih chu rawngbawl tu Ravi Zacharias a chet sualna an rawn chhui chhuah tum dan kha a thi tawh a ni mah kha maw a sual engtin a sual a pawh kha chiang lo ania chu nu chuan min khawi khem a tum a tih ringawt ania chuan hmeichhe thlalak tam taka kawl a tih kha a ni ta hei khatiang hei chiang lutuk lo ania ama a ama thiam thu rawn sawi theih tawh lo hnu a thih hnu a rawn hailan vak vak a RZIM hei khami khami ministry kha a ministry kha an rawn pawt thla ringawt a nih chu maw khai kha chuan keini ringtu te khan lo lo hria ila a lo che chhe ve deuh ni maw tlemin a lo insum lo deuh ni ti zawng a lo khuh sakin a rawngbawlna mosolman te leh ringlo tu te hnena thlarau bo tam tak a manna ang kha kan tih bam sak ringawt a nia maw kan fing sual kha kan pawm zam tihna ni lovin kan pawm zam ni miah lovin maw chhuak tha thei tur ang tur ang khan lo che zawk tur a nia hei hi thil dang hrim hrim ah pawh maw aw hei hmangaihna kawng zawh hi kan lo kan lo inzirtir lo a maw chu tak chu ento thian to engte hmangaihna kawng ka zawh ang hei tunah maw eh hmangaihna kawng zawh hi Timothea thawng khatna bung khat changah chuan hma kan thil tih zawng zawng goal a ti a ni goal chu inhriang a Stephen a te veng leh kan veng inkhel ta ila an ni thiam em em ta se pet goal thei lo se awmzia awm lo mahse keini thiam lo deuh deuh in inkhel ila pet goal si ila kan chak dawn a ni tiang kha maw Hmangaihna, Ei, Pathian tui hre em em ila, mahse hmangaihna kawng zawh goal ber hi thelh ta si la chuan kan Pathian thu hriatah kha kan ti bam tlat mai a nih chu maw? Pathian thu hianin mi lo hruai a lo tum berna chu hmangaihna kawng kan zawhnaah hian a ni tih tih khan a khai khawm khawp mai. Kha kha a ni tlat a, chu chu lawm i chulai chu a pawimawh ka ti a maw? Umm umm. Ngaw kan sawi lawk ang hei Ravi Zacharias an spa kal nasa lutuk tih khatiang te khan en teh ka hrilh lawk ang chu kha kha chu a hran pahin kan rawn sawi anga i amah pawn spa eizawn nan spa pahnih hawng a nih chu maw hei eizawng tu rawngbawltu chu eizawn nan mamawh te khan lo ni ve ta spa hawng a ngatinge spa hawn kher kher te an ti ta kawng tha lo a nei ta amah kha an zai reng a khata cancer hmu chhuak kha ni bawk a maw. a kawng kha tha lo ta. Chu chu nia a ti dik e ka ti lo va kei chu maw. Chu chu lawm enteh tunah pawh kei chu dik tak chuan tunah Ravi Zacharias a i hei ti dik lohna ang te kha a youtube ah hian video sang chu a awm ang chu mawle. Hei a bik takin ringtu te tho tangin ta maw. Eng a rawn ti vak vak kha a tulna ka hre lo an channel promote na mai mai nih ka ring a maw. Le a rawn ti chhuak hmasa ber tu kha ka hriat chhuah loh chuan a channel hming pawh Muslim by choice a nia Christian a ni lo tihna a nih ka ring a. Ka hre sual ni lo chuan Muslim by choice a tia maw duhthlanna Mosolman inti pa a nia. Kha khan a rawn pawt thla keini kan lo fing tawk lo thin ka tia maw. Tak tak mahni rawngbawltu te pawt thla reng reng a lo tlin loh zia a lo dik tak chuan tu rawngbawltu te pawh an activity hi chhui la chuan rinhlelhna kaina tur hi chu kan ngah mai. Tunah pawh ka phone ah hian hei contact eng caller ID kan lak reng rengin Stephen a number ka lakin a caller ID ka la thin a hei contact image ka la ta. Chuvang chuan hei hmeichhe thlalak pawh tam ta a ni. I hre thim em? A chutianga passport sa chu kan delete zel ta. Mahse group ten kan la thin a hmeichhe thlalak a tam ta. Hei sawisel duh ila chuan sawiselna tur hi kan ngah lutuk. I hre thim em? A ruka kan thil tih hei mawi lo anga lang tur ang chi dik lo ni chuang lo. Mahse han twist duh chuan tih theih ang kha maw? Kha khan lo her kawi duh tan chuan thil dik ni reng pawh. Enteh hemi hrim hrim hi kei chu sermon ah leh teaching ah la sawi ka duh a, nang nen pawhin la sawi la ka ti a maw? Kan goal kan thelh chu hei mi tihsual kan va discern tum kan va hai lo Bible chuan mi tihsual hi expose ru tih a ni hei thil thim an tih hi maw expose ru tih nasa chu kan va ti ve loh nan a ni i hrethiam em mahse Ravi Zacharias te chu entawn turin amah thi daih tawh a nih chu i hrethiam em hei a thi daih tawh a a rawngbawlna ministry khan mi tam tak a lehkhabu hmangin a la ti piang thar a hei chhandamna la pe a ni Mosolman tam tak a khatiang ka ngaihtuah zawk ila maw tunah hian Bible in expose rut a tih nasan zawk chu Indian Stephen hi hei sex hmang ru rengin emaw rui rengin emaw Pathian thu hi sawi reng ta se mi hian zui reng ta la a lo khawi khem dawn ni then khawi ho kha maw a lo ti dik lo ta a lo ei ru reng a khang zawk kha a tih tawp nana expose leh midang hlawk nana nia tih zawk chu midang hlawk nana expose tur nia tih amah tih mualpho hrim hrim kha a tum a ni lo a kha kha nia hei Bible kan thlir dan hrim hrim hi hmangaihna mit zawnga ti tura min ti tih kan hriat loh vang hian hmangaihna atanga ti tura tih a ni tih kan hriat loh vang hian in expose ru tih kha va pawt thla ru tih zawng hian kan thlir ta thin a ni chu maw. Chuvang chuan hei theologian leh theologian in sawisel a kohhran pawl leh pawl hi an in do ta thin a ni hei pawi ka ti lutuk a maw. Mahse chu kan rawn sawi thui deuh hlek a khami ah khan a hlawk thlak chuan ka hre tho a. Tah khan William Booth-a vision kha han sawi leh thin ila hei Salvation Army kohhran tiraw Salvation Kohhran hmuchhuaktu William Booth-a khanin a hun lai khanin inlarna ang kha Pathian atang khan a hmu a. Khatah khan nakina kum zabi sawmhnihna tawp lampang aw tun ang hun, tun hun kan hman mek a, thil rawn thleng turah khata Pathianin a rawn hmuh tir te zinga mi ah khan mi tam tak heta thlarau bo man tur an awm laiin ringtute chu Pathian thu ah ka dik zawk, ka dik zawk tiin an lo inhnial tawn ang a, chumi avang chuan thlarau bo man tur tam tak kha hlamchhiah in enge ngaih pawimawh lovin an awm dawn a ni tih kha a lo hmu lawk a, hei hi A lem pawh rawn chang kha hriat. Nia aw a lem a rawn chan kha atang khan. Hei Bible chungchang an lo inhnial vangin an inhnial laiin hetah hremhmun panin an kal si a. Chu chu tak chu ni ta. Kan tunge dik zawk chumi sawi chu dik lo tih kha ka lo inhnial vak vak a, mahse kan inhnial lai mek hianin mi tam tak Isua la hre ngai lo tute an boral mek a ni. Chuvang chuanin hmangaihna kawng zawh pawimawh a pawimawh khawp a, ka point ah hian tawi tein kan han sawi ve leh lawk ang a. Hmangaihna khi a pawimawh em em chhan chu Pathian thu chuanin ka sawi duh chu hmangaihna hi hmangaih mi hmangaih kan va thlanna te, hmangaihna kawng zawh kan va thlan hi chu kan duh thlanna ah a innghat a ni tih kan hriat a pawimawh a. A chhan chu enge engtin nge niang keimahni ah khanin a chang chuanin mi hmangaih Chak lohna te kha rawn awm thin a nih chu. Mi kan chunga thil lo tisual tu te ni emaw, kan chunga dik lo taka mi lo titu te phei chu maw khin let ve chak chang te, ringtu kan nih hnu ngei pawn kan chunga dik lo taka rawn titu te chu va tih let a va beih let ve hrep chakna te kha a awm thin a ni ti sa takin. Amah erawh chu Pathian thu chuan hmangaihna chu thupek a tia, thupek reng reng chu maw kan peih emaw kan peih lo emaw kan zawm tho a ngai a nih chu. Tunah hianin traffic Mahniah hmanhmawh hmanhmawh lutukin ka tlan a, mahni ti ta mai ila hemi lockdown vel hma covid 19 boruak hma kha a ni ta. Chuanin college ka luh laiin college kan ka kal tur ka hmanhmawh ka tlai tawh dawn lutuk ka hmanhmawh lutuk kha chak tawhin ka tlan a. Ka kal tur chiah kha traffic khanin he lampang kha a kal tir a ngai vang khan min lo ti ding a ni, a thupek kha a lo pe a kan ding a ni. Ka keimah chakna atang chuanin e chu lo ka ti lutuk a, a chhan chu ka hmanhmawh tawh lutuk, ka tlai ka hlau lutuk a, kan exam dawn a, ka tlai ka hlauh lutuk avang khanin enge Khatia mi lo phar din thupek mi lo pek khan ka lawm lo a ni. Mahse, thupek a nih chuan ka peih emaw ka peih lo emaw ka zawm tho a ngai. A chhan chu engvang nge? A thu kha zawm lo ilang tlan lui ta ilang ka tan a tha dawn lo a. Chutiang chiah chuan hmangaihna hi thupek a nia. Chuanin Rawmbung 13 ah khanin ah inhmangaih tawnna ngawt lo chu tumah engmah ba suh u a lo ti bawk a. Hmangaihna chu ba ang a ni bawk a, tunah hian ba hi kan peih emaw kan peih lo emaw hei ba ba nei thin in lo awm mai thei a, ka nu hi thil zuar a nih vangin an eng nge nuihza thlak deuh chu maw sumdawng hi chu an khawngaih thlak ka tia, phur tawk hianin tikhanin an rawn ba bat an rawn duh hianin tlawn ti tih hianin ka nu bulah an rawn kal a tikhanin an rawn bat sak a, chuanin va dil leh hi chuanin e an rawn An rawn bat dawn lai nen chuan an lo inang lo thei tawh lutuk a nih chu maw. Hei ba ba in dil te ni emaw ba pek te hi chu mihring zawng chuan a lo phur awm chiah lo a ni. Mahse ba pawh peih emaw peih lo emaw ba a nih vangin kan pek tho a ngai a, chuvang chuan hmangaihna kawng zawh hi mi laka ringtu kan nih chuan kan ringtupui leh ringtupui kher lo te lakah pawh a bik takin kan ringtupui te chungah hian kan bat kan bat chu hmangaihna kawng zawh hi a ni, kan rulh ngei ngei a ngai tih kha Ka ngai pawimawh leh em em a, tin, point pakhat leh chu Pathian Isua ngei khanin hmuh theih mihring mah hmangaih loh chuan engtinge hmuh theih loh Pathian chu hmangaih thei ang. Chuvang chuanin kan mihring puite kan hmangaihna, kan mihring puite hnena hmangaihna kan lantirna leh hmangaihna kawng kan zawhna hi ringtu kan nihna lantirna leh amah a kan awm reng chumi kaltlang chuan rah kan rawn chhuah theih dan tur a ni tih kha kan ngaih pawimawh a tul khawp mai. A chhan chu Pathian thu ina a ngaih pawimawh ber chu Hmangaihna kawng zawn i si a tih kha aw, keimah point tawp nan chuan lo ni mai se tiraw kha tlai a nei. Helai hi enteh chhiatah pawh khan rawn sawi ula maw, englo a dik in ti ve midang te pawh khan sawm teh u hemi hrilh tur hian tak takin han sawi ula hmangaihna kawng zawh hi rawng ringtute leh rawngbawltute kan fail na ber a ni tih enteh hmangaihna kawng tih khan enteh Keimahni in hmangaih chauh pawh i ni chuang lo a, thlarau bo hmangaihna te maw a ni vel vek. Hei thlarau bo hmangaih vangin kan che a, i hrethiam em? Chuan tak tak chuan beram hi hei piangthar tawh te hmangaihna vangin te kan khatiang kha kan ti ta, anmahni vangin kan tuar a tih ang chi kha maw. Hei hi a lo famkim asin. Mahse nga tinge hmangaihna kawng zawh kha ka rawn sawi chhan chu, hmangaihna kawng zawh kan sawi chhan chu, hmangaihna kawng zawh mi in hmangaihna a awm chuan Pathian amah a awm a ni. Hmangaihna a awm chu Pathian a abide, abide tih tawngkam chu a awm a ni. Awm chungchang kan lo zir subject vang a ni ka sawi kha aw. Hemi pathum hi hei kan sawi rei dawn tawh lo a. Hmasa berah engmaw? Hmasa berah chuan Lal Isua kan awm dan chu engtin maw hmasa ber kha rinnain i awm tawh. Kan lo awm sa reng. Kan lo awm sa reng i pian thar khan. Hahdam thlak nan chawl veng veng rawh tih hian. Engtin nge kan awm ang kan awm tawh tih kha a ni. Awm tawh, awm tawh a ni tawh mai. Lal Isua awm dan chu kan awm tawh chuan Awm rau rau ah a thupek zawm chuan a pathumna chu i tuna kan sawi kha han sawi teh enge le aw hmangaihna kawng a ni chuan enge hmangaihna kawng zawh a tulna chhan chu amah a kan awm nan chuan ringtute kan fail na ber kha enge kha hmangaihna kha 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 nia maw pawimawh lutuk ringtute kan fail na ber kha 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 ni tlat maw chuan enteh ani ringtute fail na chu thudang ringtute buaina ber chu enge point number one kha rinna rin feeling ah kan lo awm tawh feeling chang ni lo pathian ruahmanna chang zawk in maw feeling ah kan innghat feeling ah kan innghat tlat maw kha khan hei thil hriat chuan rinna chungchang pawh chu a pathian tawi te ta hi nia ron ron tar lan leh duh kan nei ta hian maw i ron tar lan leh duh pawimawh kan nei a tian in sawi thei ni a u Stephen pade ki chu A pade tih chu kei chu ka nickname hi ni ve hrim hrim tawh a, upat vang a ni lo nia. Englo chuan i maw tian tian in ti thei. Chuti nih chuan i in sawi kha chu ka hria lawm, Lal Isua awm tur chuan hei rin a thupek zawm leh hmangaihna kawng zawh leh ka tiang kha maw ka tiang pathum kha chu ka hria lawm. Mahse har a ni tiraw. A har a ni. Chuvang chuan Kan sawi uar em em pat step pali kha kan rawn eh pui leh chawng a hei hei hi hei hi ni ta hei thingkung kha ni ta tawh thingkunga a zara awm dan chu hmangaihna kawng zawh leh thupek zawm leh rinna khan kan awm ta kha chu a har alawm tiraw. Thu awi rawh, thu awi rawh tih chu tet lai atang kan inzirtir tawh a. Mahse, thu awi tur hmangaihna kawng zawh tur leh ring tura min puitu kha a awm a ni. Hei, thingkung a awm dan kha nia, hetah a tui maw, hei a lei tha leh a tui a, khami kha, khami kha eng nge kan tih chuan kan sawi ang tho khan a hma kan sawi tawh kha eng nge khan before kha, kha bawk kha lo ni leh ni tawpah chuan maw, eng nge before chu, hei before chu entir nan nupa an awm ta nupa hi an inneih velah an inkutsuih ta tiraw an inkutsuih kha i khami ni kha an inneih a ropui takin an lawm a ni mahse a i an inneih zang khan a mipa khan n ka duh ber ka nei ta che tiin kal bo ta daih se chuan an hmeichhia pawh aw le nia tawk alawm tiin kal bo ta daih se an innei rei miah lovang. Chuvang chuan hetia an innei rei tur chuan an nupa inkar kha siam that reng an in an inlaichinna kha tih thuk reng a ngai. Khatiang deuh khan a nia. Chutiang chuan nang leh kei hi hei Isua ni ta se hei nangmah i pian thar khan Isua ah khan ti hian i awm tawh ta a ni. Mahse khami ah i englo in inkar i tih that reng loh chuan ani chuan a kalsan dawn lo che a nau se mahse nangmah an i kalsan dawn. Chuvang chuan enge le pawimawh deuh chu hei hi ni. I enge nupa pawh an inkar tih nun reng na tur chuan enge inbiak a ngai maw? Chuvang chuan before chu enge hmasa ber sawi rawh le. Lal Isua awm dan. Tawngtai. Hmasa ber chu engtin maw? Nitin tawngtai chu enge? Nitin Isua biak. Nupa pawh thian dun pawh tia kan inbiak loh chuan kan inngaina na ang tawh. Aw inbiakna inbiak pawhna awm loh chuan mihring hi lo inngaina a har khawp mai. Tiang chiah chuan keini pawh hi Isua kha A hmasa ber kan tih tur chu kan be tur tawngtai. Chuan chuan thiante u Lal Isua awm tura pui tur step pathum kha khami pui leh chhawng tur chuan nitin lo tawngtai ang che. I tawngtai nasat chuan e Lal Isua awm turin a pui dawn lutuk che chu chu ni mai. Tawngtai vak vak la maw i rin aiin hmangaihna kawng zawh te maw rinna awm din te a thupek zawm te awl a ni tawngtai chuan maw kan tawngtai chuan kan thlarau hi a a chawm ta a alh tha ta khami khan amah awm tur hian min pui a ni. Pawimawh lutuk. Sawi bel duh em? Enge a point pali kha rawn sawi phawt la chuanin pakhatna khaikhawmna ka rawn sawi zawk mai ang. Aw. Aw, ama awm tura before kan tih bul thut pakhatna chu tawngtai, a pahnihna chu la sawi rawh le. Bible chhiar Pathianin a mi rawn biak letna chu a thu Bible hmangin. Nupa ni ta ula in I pasal kha be ringawt ta la a rawn biak ve let lo che chuan a kim lo ni. Chuan a rawn biak ve che ngai. Tiang che chuan Lal Isua i be ringawt a tawngtai hmangin mahse a rawn biak ve dan che chu eng nge le? Bible chhiar. Aw Bible hi i chhiar hian Lal Isua aw i hria ni. Maw? A tir chuan ka hrilh ang chu i hrethiam dawn lo hi ka hrilh ang chu mak ti rere chu. Keipawh ka pian thar atangin kum hnih chhung chu regular lutukin ka chhiar a ka hrethiam chuang lo. Mahse mak lutuk sin a rawn inhawng vek. Hetiang breakthrough hun hi awm. Nang pawh ni tawng ang chu. Bible hi kan chhiar kan chhiar a, hrethiam lo hian kan lo chhiar ve char char a maw? Mahse lo tha Kan hrethiam pheuh pheuh phawt a tawh. Hei kan chhiar lai chauh kan hrethiam hei a sawi tum kha kan hrethiam lo. Kha kha enteh han hrilh chiang teh he thil hi. Hei ah rawngbawl tu lar pakhat pawn a sawi khan nikhatah darkar 16 te chhiar a thlaruk chhung a la hrethiam chuang lo mahse a hnuah khan Hei a rawn break through a, thlarau thiam khan a rawn rem khawm sak a, a lak luh tawh kha maw? Chu chu nia, Bible hi chhiar ula maw a tih chuan kum khat, kum hnih, kum thum pawh hi i hrethiam chiah lo mai thei. Mahse chhiar char char la, chhiar char char la, a rawn fiah hun hi awm mai ni hei hi. Khami ah chuan mi hian an bum mai mai tawh lo ang che. Tak tak in maw? Chumi chuan hetian a sawi a, chumi zirtirtu pa chu kal sual an tia, kal sual tak tak em i buai lo vang maw? Pathian thu hi enteh tawngtai ringawt a Bible chhiar si lo chu a hlawm. Chuan chu Alh ringawt lah Bible hi a thu min hrilhtu, kawng min hrilhtu nia, kan ke atan eng kawng atan khawn var maw? Kawng hmu lo ta la, phur lutukin tlan ta la, i ri chawrh mai ang bangah sawn maw? I hnar ru tliak nghal mai ang. Chuan chu kal phur deuhin kal mah la, kawng a i kal angai. Kan tawngtai hian kan thlarau hi a alh a nih chu maw? Hei a flow kan tih kha a alh a ni. Mahse flow deuhin kawng kha i hriat tho angai. Bible chhiar lo ringtu nun hi a hlauhawm a nia ka hrilh ang chu. Thian to maw? Chu chu ni Bible chhiar lo ringtu nun hi lo sim ang che aw i lo ti thin a nih chuan chuan a pathum na. Inpawl khawmna biakinn a ni em aw ka tia fellowship ringtute inpawl khawmna kha pathum na. Aw tawngtai Bible chhiar nangmah i ni tia mahse mahni chaw kal turin min ti lo Pathian hian chuvang chuan e kohhran ho te din maw chuvang chuan tuna life fellowship te kan neih kan inpawl ho nan Tunah pawh mahni ringawta gospel talk ai chuan Stephen-a nena kan tih hian a power a chak zawk. Chhan chu Pathian tih dan a ni tlat mai a. Hei hriak thihna hi a double. Mahnia mal tlat turin min ti lo. Mal tlat turin min ti lo le re. Inpawm a inti chak a infuih tawn kha. Chu chu nia maw hei chu chu nia kohhran a din chhan chu. Tah hianin hei ka rawn belh lawk duh a tawngtai leh Bible chhiar kha chu kan kan lo hre deuh tawh ta. Ah inkhawm hi kan ngai pawimawh a, pawimawh lutuk a, kan ngaih pawimawh em em tur pawh a ni a kohhrana inhman te. Chutih rual chuanin hei ah kan kohhranah te ni emaw kan vengah te ni emaw keimahni ang tho a Pathiana lo tui hal ve te, Lalpa chak ve te khan lo awm thei a ni. Khang mite nen khanin entir nanin Tlaiah te a ni emaw, hun awl laiah te a ni emaw, palinga pahnih thum lek pawh lo Dawrah te pawh maw? Aw nia, dawr angah te a ni emaw. Inchhungah te. Umm, tiang hmun hrang hranga Pathian thu in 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 share khawm, sawi khawm te, chuan tawngtai khawmna neih te, tawngtai thupui thawh a, khatia eng nge harsatna te in hrilh khawm a, Tiang ang hun hi kan ngai pawimawh nih chuanin kan ringtu nun chhanna leh hmasawnna leh enge hmui ringtu nun tluang tak kan neihna kawngah hian min pui dawn lutuk a, tlai tak hi mi tam tak hianin kan lo hmu thiam tawk lo thinin ka hria a, keimah ngei pawh ka nia. Enge a tirah Bible chhia leh tawngtai fian rialin kan phak ang tawkin kan nei a pawimawh lutuk chu chu kan chakna hnar ber pawh a ni. Amaherawh chu chutiang ang deuh chiah a pawimawh ve chu Ringtute keimah ang tho a Pathian a tuihalna leh chakna nei ve te nena inpawl khawmna kan neih nasat chuan ka pianthar hnu pawh khan ka tih fuh em em chu hei ministry ah te kohhranah phak ang tawkin ka inhmang a biak inah te tikhanin zan inkhawm nen ka ti nasa lutuk a ni chu chutih mek laia ka tih thin bawk chu keimah khanin Pathian thu ka lak luh kha ka sawi chhuah ve ngai ka sawi chhuahna tur hmun chu tikhan thian ho in tlaiah pathum Pan pathum lek lek te kha kan kal khawm ta ve, kan kal khawm ta ziah a tin ministry lampangah kohhranin a programme a awm loh zan zan lampangah khanin ah khatianga fellowship na mi tlem te kha kan nei thin a, khami kha Pathian khawngaihna zarah chak lo chung chung pawha hmasawnna kawnga min hruai ve tu pakhat niin ka hria, pawimawh khawp mai he inpawl khawmna A ngai ngei ngei chu chuna. Kohhranah leh Mimal ah Pathianin kohhran a din chhan pawh kan mal tlat loh nan hi ni hrim hrim a maw? Hei hriat ngei ngei tur. Chuan a tawp ber kha. Aw sual do kha pawimawh. Sual do. Nupa innei ta ula i nupui khan a pasal hlui va be reng ta se maw i tui lo ngawt ang i lungawi lo ngawt ang tiraw? Tiang tho khan ania a hma chuan Setana ta kan ni thin a mahse Isua la lehchhan lam tui pawm khan Pathian ta i lo ni ta a. Chuvang chuan amah nen hian i lo inpawl nasa la. Maw? Chuan chu mah i pawl nasat mai bakah kha pa kha stop vek la i pawl na zawng zawng kha hnar vek la chuan in inkar chu a thuk telh telh ang tih kha maw? Khami kha hei hi kan sawi nasat ania tawngtai bible chhiar fellowship inkhawm leh sual do hi hemi step li hi a pawimawh zia hi sawi tawp ang i ngaihthlak vawi khatna anih chuan i hre phak lo ang ka ti tawp ta khawp chuan maw hei kan nau hmeichhe pakhat pawh hei tunah hian i video a siam a before tho hi a siam. Chuan chu kum tam tak a lo kal a, thlarau hriak thihna thar hrang hrang te, hei thu hrang hrang eh Pathian project eh ropuina hei hmun hrang hranga lo inpuanna hrang hrang a tawn hnuah a tawpah chuan hemi step li ah tho hian a tla thla maw. Tawngtai Bible chhiar fian rialin nge lo ti ngei ngei ru aw thiante u aw he he englo gospel talk hi a thlawn a tih kan duh miah lo ania. Tawngtai leh Bible chhiar hi i nunah Pathian hian darkar khat tal theih phei chuan hei Ni khatah hian sawma pakhat pe la kan ti, darkar hnih leh chanve, darkar 24 ah chuan sawma pakhat chu darkar hnih leh chanve a ni ta maw, bawr vel hi a ni ta. Chumi chu tawngtai leh Bible chhiar i tih chuan i hun dang zawng zawng kha Pathianin mal a sawm dawn a ni. A dang leh chu theihtawpin fellowship la, lockdown lai chuan ti hian min rawn fellowship pui la maw tiang khan chuan. Lockdown laia khatianga inpawl khawmna kha tikhan theihtawpin eng nge Zoom kal tlang te khatiang khan kan buatsaih thin a, hei pawh sawi fel lawk ka duh chu hei ministry hianin entir nan hetah life crusade a an lo neih te ni maw khatiang a awm chuanin kan ti lo va, amaherawh chu khatiang ang a awm loh karah khan theih tawpin thlarau nun ah mi thlarau a miten hlawkna an lo chan a chawma an lo awm theih nan khanin zoom online fellowship kha nikum lockdown tir te atang khanin hei Pathian in ropuina lo chang se hei Pathian atanga finna avang te pawh nia anga a tir te lockdown tirh tak tak atang khanin khami Mizorama covid a rawn luh tan hma deuh thaw atang khanin kan lo ti tawh thin a, vawiin thleng hianin ah heta enge TV live crusade te TV anga rawn awm te ni loh chuanin kan ti ve zel a ni tih kha thlarau chawm in duh chuan lockdown ah pawh Chu chiah Kohhran in Sorry ka interrupt che. Ai kha ka rawn bel lawk tu khami hei kohhran in program te nei chuan zana an live chuan keini chu chhu kan lo ti lo a ni lo pawn naktuk te pawh hi chhun dar 11 ah kan ti mai dawn ta maw tikhan midang in an tih kha chuan kan ti ngei ta ka chu kan tel hei englo khat vek kohhran khat vek kha kan ni sia chu chu i lalpa kohhran khat vek kan nia hei ani pawh pawl ah chuan kan in ang chiah lo a. An ni Stephen te nen pakhat vek an nia. Chu chu vawiin hi kan hlawk ka beisei a, kan thil zir hi maw i chu kan kan tlip chho dawn anga hemi hi i kan la sawi zel dawn ania a ai pawimawh zawk ta pawh maw hei a englo hawnna piangthar kan tam a ni. Chuan piangthar nun nawmna pawh lo hi kan tam thung em em a, chuan Pathian nun hi Hei a real tlat lo, hei a tak tlat lo. An ring hleh leh mai thin. Evolution te an zirtir a, science thiam deuh an rawn zirtir a, an awi leh mai thin. Pathian nen intawnna tak tak a awm lo. Khatiang a awm lo nasa chu ngati nge tih chuan piangtharin Lal Isua'n awm reng loh vang khan lo nia. Maw? Chuan a pahnihna chumi zawh a dawt leh ah chuan rah chhuah turin a lo ngai bawk a. Kha kan lo sawi kha, Pathian leh mihring leh keimahniin kan nunah hian rah hmuh kan duh a ni. Khatiang rah hmuh dan chu Lal Isua khan hei grape hrui leh a zar ang khan min teh khin a, keimah hian awm tawp ula in rawn rah a ni mai a ti a. Chuvangin vawiinah he subject hi sawi kan ni ta. Tiraw? Kha i rah rah dan chu hmasa berah chuan a tih amah awm dan chu kan zo zir tawh kha. Hmasa berah chuan kan rawn sawi hrep tawh rinna khan maw rinna in Lal Isua hian i rin khan Lal leh chhandam tui pawm khan amah i awm a nitin a awm a ni tih kha lo hre zel ang che i feeling a innghat lo i awm a ni tih kha hre reng la a dawt leh a thu pek lo zawm la chuan i awm nghet leh zual a ni chuan a pathumna chu Hmangaihna kawng lo zawh la, hmangaihna kawng kan zawh hian kan hre lo a mahse Pathian hi keimahni ah a awm, hei a nghet tawp a nih chu maw. Vawi khat mah min kalsan dawn lo Lalpa hian, mahse amah awm ngheh leh ngheh loh chu dang tak a ni maw. Lal Isua pawn a sawi kha, kei pawn ka pa thupek ka zawm a, a hmangaih a ka awm reng ang khan a tih kha maw. Zawm lo se chuan a hmangaih ah khan a lo chhuahsan daih thei ve tho a lo ni mai thei kha kha. Mahse engpawh chu ni se pa leh fapa chu pakhat pumkhat tlat. Mahse, a thu pek a zawm loh kha chuan a hmangaih chhunga awm lo ang kha dah lo awm thei a niang. Awm lo chu keini pawh Lal Isua chuan a kalsan dawn miah lo che i pianthar khan a awm reng. Mahse, a hmangaihna kawng i zawh a thu pek i zawm kha chuan i nghet viau tihna a ni chu maw? Kha kha a ni ta. Chumi puitute chuan tawngtai, Bible chhiar, fellowship leh sual do kha a pawimawh tak zet a ni. Chuan thiante ka sawi duh a, he channel hi rawngbâwl nan liau liau a siam a ni a. Chuvang chuan midang hnenah pawh lo share la kan ti khawp mai. Chan chu keima su keimahni hepa sum luak la keima sum lak na tur chu ni se. YouTube channel ku zawk kha aw. YouTube channel kha aw Glory Mizo channel kha mi kha maw lo subscribe ula midang hnenah subscribe turin lo ti ula chan chu a rem phawt chuan kan rawn ti reng tawh dawn hetiang chu kan tum chu Pathian thua mi awm tir hi ni tawp mai a. Hei hi tuna kan tih hi maw in hre vek ang. Tunah pawh a thlirtute pawh tih dan tur kan rawn hrilh cheu a, in tih chuan in hlawk mai dawn a. Keini pawh kan lo hlawk a khatiang zel kha nia. Hei in rawn comment a, in rawn sawi a ti khan hei kan in pawl ho ang a ni hi maw. Khatiang kha a ni ta. Kha kha ti reng kan tum a ni. Hei kohhran a inhawng thei lo. Lockdown an ni reng tih hi in tihbuai tir lovin. Chuvang chuan lo subscribe hram ula maw. In duh chuan midang bulah pawh lo share ula leh bakah comment hian a rawn lang deuh thin mai comment hian comment hnem deuh chuan khatiang kha a lo like ula hei hi tangrual ang u tak takin he channel hi maw he channel hmanga kan an tam chhoh chuan live crusade te rawn tih pap pap kan tum ania hei rawngbawl duh dang te kan sawm ang a maw tuna pawh rawngbawl tu dang sermon te eh chuan eh lawmawm pakhat dang leh chu glory mizo channel ah chuan kan tih lan tum chu hei nitina devotional ang hi inthiang a. Nitin Isua nen tih program hi tunah kan ti mek a maw? Chu chu mi hrang hrangin thu tha tak tak tawi te te zing i thawh hlimah zing dar nga piangah khami channel ah khan notification kha lo click la maw? A bell kha chuan zing dar nga piangah khan a rawn thleng a kha thu kha nangmah fuihna tur thu Pathian thu tawi te te i khami kha a rawn thleng dawn a tun kar leh Monday atang hian tih kan tum a Thla khat chhung kan en phawt ang a, nangmahni in lo hlawkpui chuan maw, rawn sawi ula in hlawkpui chuan, in lo hlawkpui chuan a thla leh kan ti zel ang a, tikhan thla tin mai hei hemi devotional hi ka hlawkpui, hei regular in rawn thleng dawn tawp a nih chu zing dar nga ah maw, nitin Isua nen tih program hi zing tin dar nga ah a rawn thleng ziah dawn a, chuan chhiartu a awm ang a, a thuziaktu chu hrang hrang keini te pawh kan ziak a niang Stephen-a te leh mi hrang hrangin kan ziak ang a kha thuziak kha a rawn ih enge i a rawn thleng tawp dawn in channel ah khan hei in subscribe chuan aw chuvang chuan chu he ka rawn sawi lawk na chu tak tak in tirhkoh Paula pawn ka ministry hi ka rawn tar lang a tih nasa chuan hlawk nan ania maw Lal Isua awm tir kan in tum lutuk vang ania hei hi kan tum chu maw tak tak in hei zaithiam te pawn worship an rawn nei nga tikhan regular in Glory Mizo channel hi hman ngei ngei kan tum tawh a Instagram a kan account bakah maw khatiang khan Hei regular in hei hepa pawh hi rawn la sermon anga hei a sermon tha ber kha a rawn sawi anga tak tak in khatiang khan mi hrang hrang rawngbâwl duh hrang hrang hei kan hriat ang Pathian hman kan hriat ang kha chu rawn tih lang zel kan tum a ni aw nangmahni tan hei chu ah engtin nge khitah kan kal dawn kan hre lo chung lamah engtin nge kan kal dawn kan hre lo. Kan kal hma hi chuan tam theng ber chawm a van hei vanrama hruai hi kan tum a ni tawp mai. Hemi tan hian chu ads pawh ka ti palh monetizing pawh kan ti lo hrim hrim a channel kha aw. Mahse mak lutuk chu khami thlarau ralthuam tih kha nga tinge kan click apiangin hi ads a rawn awm zia kha a chhan ka hre lo maw dang chu awm ngai lo va. Kan monetize lo hrim hrim a kan channel kha. Midangin an an channel an monetize chuan pawi kan ti miah lo a. Mahse keini chuan monetizing kha kan ti lo a chhan chu rawngbawl nan liau liau chiah Pathian thun dawn nan dam nan chan nan te khami a tih khami liau liau tak tak khan hei thawhlawm te a tul chuan kan khawn a hei midang atang nia ka sawi maw kan team ah hei zaithiam te music video siam sak tawp te kan tum a hriam hei Pathian fakna an rawn sak tawp te khatiang khan maw speaker ho te hemi channel ah hian Glory Mizo channel ah khan rawn ti zel kan tum a ni aw chu chu ilo ilo thiah dar dawn nia notification in click chuan zing dar nga tin kha a rawn chhuak ziah dawn tiraw kha kha ka mi kha. Pawimawh chu le tuna dawn tha dawn khawp mai zing zing tina thlarau chawma awm theih nan khan tawi te te a khatia ni tina zing tina rawn video rawn chhuak tur kha. Chuan khami kha chu devotional chiah ania mahse chhunah te pawh sermon a awm ziah dawn a ei a tul ang khan maw ziah han ti mai la nitin chuan ka hrelo sermon chu a awm anga chuan inkawmna te tiang hi maw Pathian mi kawmna te thil sawina te worship te khatiang kha khang kha rawngbawl nan hman tum a ni tawh a chu chu min lo follow dawn nia tih kha ka request cheu ni aw midang bulah pawh lo hrilh ula chu ka sawi chu kan tih chhan hi kan chiang lutuk e kan chiang lutuk a maw Pathian thu theh darh nan chiah dik tak chuan YouTube ah hian khawvela ti tawp mai ang tawngkam bawlhhlawh ber ber te zirtirna dik lo ber ber zirtirna dik lo ka tih chuan hei zawng thlah kan ni tih ang chi ta maw hei hriam hei chuan Isua kan mamawh tawh lo tih ang chi tin reng kha tiang kha awmna a nih vangin Lalpa mite pawh kan tan a ngai ni media lamah hian maw tawp mai a kan tan hi a ngai lutuk media pawh hi Lal Isua tan kan lak a ngai ni Isua hi gentleman chiah mi rawn ti lui dawn lo reng reng kan thil tih hi maw chuvang chuan keimahni in kan inhuam chinah zel khan chuvang chuan YouTube ah tam takin sumdawn nan an hmang a a a tha e an duh chuan maw lo hmang se chuan Instagram te pawh chumi sumdawn nan an hmang a lar nan te ka ti a mahse kan tih chhan hi kan chiang lutuk a ni maw Lal Isua a mi awm tir nan a ni tawp mai. Hemi chungchang pawh hi video ka rawn shoot a, zirtir a insiamna Isua zuitu a kan insiam duh vang a nia. Kha kha maw? Kha kha vawiin chu hei Stephen-a ka ka melh nasa zuk zuk khawp mai a, chuan chu ti ti ang hian kan la ti ngai lo a, ka ti vawi khatna te chu mawi lo in lo tih lo hrethiam anga chhan chu hei kan kan hei tiang ka ni ta kan pahnih leh nangmahni hei tianga pathum ti ti ang ka ni ta maw? Tiang ka rawn en a kha tiang kha. Tin ka phone lah kha chat pawimawh awm En a ngaihvah kha kan en zuk zuk thin bawk a kha kha inhriat thiamna kha kan lo ngen nawn leh bawk ni se. Chuan khawngaihin kan channel ah maw khan zawhna te rawn dah ula maw in zawhna ang kha rawn chhan kan tum ang a mahse a pawimawh lem lo chuan a pawimawh lo pawh chhan kan tum ang a mahse hei mi kohhran rin dan in ang lo ang chi eng emaw in hrethiam em khatiang chi kha chu kan chhang lo mai thei nia chhan chu a chi lo mai thei a. Leh hei hepa hi enge i ngaih dan i hmuh dan tiang vel kha. Tiang chi te kha chu maw khang kha chu hei chhan chi lo hi awm ve ta hmangaihna kawng zawh kan sawi zawh chiah kha maw khang kha chuvang chuan khawngaihin he channel hi maw rawngbawl nan tak tak hei rawngbawlna hlang ang deuh thaw a ni i rawngbawlna a lih loh chhan tur point khat pawh ka la hre lo kei chuan maw khatiang kha khang kha rawngbawlna hlang a nih vang khan mi hlawkna turin chuvang chuan Eng emaw ni sermon tha deuh in suggest te pawn min rawn pe ula khat atang khan min rawn contact theih dawn nia aw keimahni channel ania i Glory Mizo channel tih kha maw a hming pawh common lo chuan podcast ah kan upload nghal zel dawn a morning devotion pawh podcast pawh Glory Mizo channel tho nih ka ring a hming maw kha ka rawn siam anga tih ka sawi dawn nia aw le tunah sawmna ka siam dawn chu piang thar loin a awm chuan Isua la lehchhan nam tuah tuan hian lo pawm la i awm hunah khan amah hian i thinlung a rawn lut anga chatuan nunna a rawn pe dawn che a ni. A van pawimawh tak em aw. Chuan Lal Isua la awm ngai miah lo kha. Lal Isua la awm ngai miah lo heta khawvela vak vak hremhmun pana kal kha hremhmun pana kal nge nge kha Lal Isua ti hian i awm dawn a ni. Engte awm ang Rawmbung sawm changkua angin i ka Isua Lal ni ti tan a mithi zinga ta kai tho tirin chuan chhandamin awm ang a ti aw. Le tawngtai ang u le. Hallelujah. Lalpa lawmthuk hrilh che tunah hian. Hallelujah. Lalpa tuna lo thlir zawng zawng pawh mali sawm avangin kan lawm e. Hallelujah Amen. Lalpa tunah hian hei ti han i piang thar lo chu rawn ti piang thar ang che. Thlarau thilim kan sawm che a. Lalpa i mite rawn khawih thar ang che. Vawiinah hian hremhmun pana kal in awm chuan unau te u Lal Isua hi Lal leh chhan nam tu lo pawm rawh. Tian lo ti rawh aw. Pian thar duh chuan tian ti ru le. Aw Lalpa ti ru le. Aw Lalpa. Misual hremhmun kal tlak ka ni. Misual hremhmun kal tlak ka ni. Nimahsela ka kalona turin. Nimahsela ka kal lohna turin. Ka tan Kraws-ah i thi a i tho leh a ni. Ka tan Kraws-ah i thi a i tho leh a ni. Lalpa chu chu ka ring e. Lalpa chu chu ka ring e. Tunah hian ka nunhlui kalsanin. Tunah hian ka nunhlui kalsanin. Isua la leh chhandamtu ah ka thlang che. Isu la leh chhandamtu ah ka thlang che. I hnenah ka inpum pek e. I hnenah ka inpum pek e. Nangmah min awmtir ang che. Nangmah ah min awmtir ang che. Isua hmingin. Isua hmingin. Amen. Amen. Lalpa tunah hian dam lo awm zawng zawng Isua Krista hmingin i vuakna vualte a tihdam kan ni a. Damna chu lo thleng rawh se. Natna zawng zawng ka do dal e. Zalenna lo thleng rawh se. Nang natna ka hnawt chhuak che a ni. Isua Krista hmingin damna lo thleng rawh se. Luna thawha Covid in a tihbuai zawng zawng te, hlauhna in a tihbuai zawng zawng te, Isua Krista hmingin lo zalen rawh se. Kan lawm e Lalpa. Ropuina chawm zawng zawng ka hlan a che. Kan fak che Isua hming lawm thusawi chuan ka rawn dil e. Amen. Amen. Zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kan lawm lutuk e chuan ka sawi ang khan naktuk zoom dar 11 ah kan nei dawn a, zoom ah khan in lo kal vek dawn e zoom kha download ula maw chuan i Glory Mizo channel chu lo subscribe ula chuan zoom ah hian nuihza thlak deuh chu sap tawngin dar hniah ka ti leh dawn nih chu nuihza thlak ka tih nasa chu i a in zawn lutuk a maw dar 11 ah dar hniah Manipur a mi te nen kan ti leh dawn a kha pawh kha sap tawnga sermon ngaithla duhin awm chuan in lo join anga chuan nakinah a rem vel ah kei pawh sap tawngin teaching hi rawn tih chhuah kan tum ve tho tih kha kan sawi sawi maw inti sap lam a ni miah lo kan sap lo lutuk mahse kan thusawi hi hnam dangin lo en ve se kan tih vang a nia maw Mizo tawng hrethiam lo in ka vang chauh khan tam thei ang ber thlarau bo man leh Lal Isua hnena hruai kha kan goal a ni tih kha ka sawi dawn a ni aw le Lalpan malsawm vek cheu rawh se Glory Mizo channel ah hei in lo hmu nghal ang a lawmawm e. Lawmawm khawp mai. Chum dangah a rem leh veleh kan inhmu leh vat dawn a nia.